Lo check lo lo check. Check check. Kan hla pahnihna atan chuan Adventist hla bumi number 270 na Kan Lalpa Kan Pathian Serh tih hla kha a ni ang. Nun Adventist hla bu mi number 266 na hriatchianna hlu ber Isua ka ta tih hla kha a ni ang. Hriatchianna hlu ber Isua ka ta. Vanun ropui tinlawm a hlu tak chu. Vanun ropui tinlawm a hlu tak chu. Pathianin min lei chhandam ka ni. Pathianin min lei chhandam ka ni. Thlarau a piang thisen silfai chu. Thlarau a piang thisen silfai chu. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Inpekna kimah lawm a kim thin. Inpekna kimah lawm a kim thin. Hruaikhawm hun tur thlirawkna chang ngei. Hruaikhawm hun tur thlirawkna chang ngei. Zangaihna thangkhawk hmangaih thu ru. Zangaihna thangkhawk hmangaih thu ru. Min rawn thlen ve chung van ni te khian. Min rawn thlen ve chung van ni te khian. Hei hi ka thu leh hla lo Hei ni. hi ka thu leh hla lo ni. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Inpekna kimah muan a kim thin. Inpekna kimah muan a kim thin. Chhandamtu ka lawmna ti kim tu. Chhandamtu ka lawmna ti kim tu. Beisei leh ringin van ka thlir a. Beisei leh ringin van ka thlir a. Hmangaih leh thatin ka lo kha. Hmangaih leh thatin ka lo kha. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Hei hi ka thu leh hla lo ni. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Chhandamtu faka tlai ni len hi. Awle hmasa in in zavaiin Sabbath chivei ka buk vek a chu. Awle Pathianin a hmangaihna leh a zahna kan chu a lantir a, keini misual tak mai te, nun tlak lo tak mai te, nungdamin min la zuah a vawini thlengin a lo awm em em a. Hei hrileng avangin biakin te kharin hun rei tak biakin ah te kan inkhawm thei lo va, amar chu hei thalai ten hma kan an thalai ten hma kan an la a, kan thalai te ruahmanna leh hmalakna te Kohhran hruaitu ten min hlut sak a, mi lo pawmpui hi kan lawm em em a, Kohhran hruaitu te chungah pawh a hmasa berin lawmthu kan sawi a, chuanin hun nei tura chanvo kan ruat ten tha taka min rawn hlawhtlin min rawn tih hlawhtlin sak theih dawn avang pawn lawmthu kan sawi nghal bawk a, chuanin in lama online a mi lo thlirtu zawng zawng te pawh in zavaiin he kan program hmang hian hlawkna in chhar ngei kan beisei a, kan tawngtaina a ni. Awle kan tan hmain kan zirlai kan changvawn hi kan chhiar ange. Jakoba lehkha thawn bung khat chang 22 thu hi, Nimahsela, thu ngaithlatute mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u, chuti lo chu mahni inbum in lo ni dah ange, a thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal mi sawmsawm rawh se. Kan tan a hla tur kha Adventist hla bu mi. Number 219 na Jehova Chawlhni Thianghlim tih a ni a, tunah kan lo sa dawn nia, kan sak zawh tawngtaina hetlam tan ka rawn hmang ang. I lo ṭawngṭai ang. Aw Lalpa, kan Pathian, i hmangaihtu chung Bava ropui mi, i hmangaihna te, i zangna te kan chungah i lantir a, i zangaihna kan chan avangin lawmthu kan hrilh che. Lalpa, lawmthu kan hrilh che a, heti lai hmunah Kohhran te hmalakna leh ṭhalai te ruahmanna te Lalpa nangin min tihpuitlin sak a, Lalpa min hriatpui ni tih kan hriatin lawmthu kan sawi a. Lalpa, he kan program hmang hian A member te leh hmun hla awm in lam atang lo thiltu zawng zawng ten hlawkna an chhar ngei theihna turin ka rawn dil a, he kan program hman tur hi chanvo nei te pawn an chanvo kan chanvo theuh te tha taka kan tih hlawhtlin theih nan i kut hnungah i source a mi ka rawn tlan e. Amen. Awle, hei kum 2020 second quarter 13 Sabbath kan lo thleng ta a, tunah chuanin Mission Story rawngbawlna chanchin ngaihthlakna kan nei a, kan rawngbawlna chanchin te mi rawn. Hrilh turin nula Lalnunemi Isua Krista hming ka lo sawm ang. Awle, vawiin nia thirtu zawng zawng te in zavaiin chawlhni chibai ka buk vek a che u. Kum 2020 quarter hnihna chawlhni hnuhnung ber kan lo kai thleng leh ta a. Inkhawm theih loin hmuh ti hian hrilengin min ti buai a, mahse engin Pathian khawngaihna zarah leh a venhimna zarah heti hian online kaltlang tein kan han ti thei dawn a, a lawmawm hle a, min kaihruaitu leh min venhimtu kan Pathian hming a hmasa berin fakin awm rawh se. Vawiin nia 13 vawiin 13 Sabbath-a kan rawng bawhna chanchin ngaihthlak tur hi pheikhawk nawttu nena inthianna tih thupui hmangin kan ngaithla dawn a. Yulian Esnov, pheikhawk nawt tletu leh Mediterranean tuipui lama kan lay preacher Philip Demitrov-a te chanchin a ni. Yulian Esnov-a leh a chhungte hi Bulgaria ram atangin Bulgaria ram atangin Cyprus ram Nicosia khawpuiah an rawn pem lut a. An rawn pem luh tir khanin construction lamah te hna thawkin hna tha tak neiin tikhan chhungkuain an awm a, an hlim thei em em a. Mahse engin hun a lo kal zel a, a hna a hun a lo kal zel a, a meizial zuk te, zu in te a lo tan ta a. Khang avang khanin a hna construction hna pawh chu a chan a. A zu in nasat em avangin a chhungte pawh chuanin an in atang khan an hnawt chhuak a, in awmna tur pawh nei lovin tihian Cyprus ram Nicosia khawpui kawtthlerah pheikhawk nawt tlehin hna a thawk thin a ni. Hetia nitina hna a thawh hian harhfim pawn a awm ngai lo a, mei mei a meizuk rimnam nen a zu inrimnam nen tikhan nitinin a thu a, nikhat chu Philip-a hian a rawn kal pel dawn thuak mai a, Philip-a hian in a kal pel hmain a hawi let a, a en a, a va kal a, ti hian a bia a, Thianpa, i tha maw? Tanpui i ngai em? tiin a han bia a. Chutianga amah lo betu chu Bulgaria ram atanga an rawn pem luh tir hnu khanin an la hre ngai lo a ni, tumah khan an la be ngai lo a ni. Kan sawi tawh ang khan a thiante zawng zawng pawhin a zuin avangin an kalsan vek tawh kan tih kha. Khami avang khanin khatianga rawn betu kha a tawng ngai lo va. A hnuah hetia Philip-a'n a rawn biak takah chuanin mak a ti em em a, mak ti takin a en chho va, mahse engmah sawi lovin ngawi rengin a awm a awm ta a. A hnuah chuanin Philip-a chuanin sawi chhun zawmin, Engang dinhmunah pawh ding ilang Pathianin min hmangaih vek a, kan tan Isua'n a nunna min pe a ni, tiin a hrilh chhun zawm a ni. Chutia Isua hming a lam rik chuanin Yulian-a thinlung chu a hneh em em a, a hawi chho a. Beiseina nen a awm a, mahsengin beiseina a nei tawh loh em avang khanin tikhan a nitin nun chu a hmang chhunzawm zel a, mahse a tukah khanin Philip-a khan a rawn tlawh leh a, a tih dan ngaiin thianpa i tha maw tanpui i ngai em tiin a rawn a rawn be leh a, chutianga mikhual nitin a rawn kal ta chu mak a ti a, mak ti em emin a thlir a. Chumi tum pawh chuanin Philip-a chuanin pheikhawk a nawh tlet tir duh vang pawh ni lovin amah rawn kawm duh vang hrim hrim khanin a rawn bia a ni. Chuti chuan a zu in te, a meizuk te vanga a sum khawh ral zawng zawng te kha a tha lo a, ama tan anmah nun tichhetu a ni tih kha a hrilh a. Tichuan a zu in te leh a meizuk te ai khanin sum te khawl zawk se tih khanin fuihna thu te a hrilh a. Julian-a chuan a ngaihtuah a, tha chu a ti a, mahse ngei chu har a ti bawk si a ni. Tichuan nitinin an inkawm chho zel a, an lo innel tawh em em a. A past life, Julian-a chuan Philip-a hnenah a past life te a hrilh a, khati khan engtin nge tuna pheikhawk nawttu dinhmuna a rawn ṭan dan te khati khan a hrilh a hrilh a. Philip-a chuanin a khawngaih a, ṭanpui a duh a, tihian a hnenah a sawi hlawl mai a, Ṭanpui i ngai a, tunah chuan thil i nunah hian thil i tih ve tawh ngai a ni. Ṭanpui i ngai a, Pathian hian a ṭanpui duh che a. Pathian hian engkim a ti thei a, a ṭanpuina i dil phawt chuanin a ṭanpui cheng a, mal a sawm dawn bawk che a ni, tiin Philip-a chuan a hrilh a. Chumi ni chuan a zan vekah chuanin Julian-a chuan Philip-a chu a riahna hmun ṭhin inhlui chhe tawh tak mai, a inneitute pawhin an kalsan tawhah hianin Philip-a kha a hruai a. Chuan Philip-a chuan a awm dan te, a chen dan te, chhuat ruh takah mu thin a ni tih te leh silhfen hak thlak tur dang pawh a nei meuh lo va, a hak lai chauh kha a nei a ni tih te kha a hmu chhuak leh ta zel a. Tichuan a sum a sum hnawh chhuah sun chhun te te chu meizuk te, Zu inna tur lei nan te khanin a hmang ral zel bawk si a. Kha vang khanin a be Philip-a chu a beidawngin Pathian hnenah khami zan vek khanin Julian-a hi a tawngtai pui ta a ni. Khatia an han tawngtai zo hnuah khanin Julian-a hian a thinlungah tangkaina a la nei a ni, pawimawhna a la nei a ni tih hi a rawn inhre chhuak a, khami zan an tawngtai zan vek khanin Pathian hmangaihna a thinlungah a rawn hre chhuak tan ta a ni. Reiloteah kum sawm kum sawmna mi a ni tawh dawn a, Philip-a chuanin, Khang hun chhung zawng zawng kha Setana tan i nun i lo hmang zo tawh a, mahse tunah chuanin Krista tan i nun a hun ve ta, tiin a hrilh a. Julian-a chuan Philip-a hnenah, Pathian tana nuna ka nun te a hnena hlan hi ka inpeih tawh a ni, a ti a. Bible study te an nei chho a, khatianga an han neih chhoh zel hnuah khanin hemi Mediterranean tuipui thliar kar Nicosia ram ah hianin Baptisma chang mi pakua, mi pariat, aw, mi pariat an awm tawh a. Philip-a rawngbawlna hnuaiah, Philip-a'n a rawngbâwl hnuah mi pariatin baptisma an chang tawh a. He thliar karah hianin mihring makta duai pakhat point pakhat an cheng a, mahse Adventist mite hi mi 103 chauh an awm a ni. Juliana chu baptisma chang zinga a pakuana ni turin June ni 23 2018 khan Mediterranean tuipuiah baptisma a lo chang a. Baptisma a chan hnu chuan a nun a inthlak em em a, Pathianin mal a sawm a, a hmaa a hna tha tak construction hna te kha a kalsan tak, a lo chan tak te kha Pathianin a aia thain a pe let a, hotel ah hna tha tak a hmu a, hna a hmu mai pawh ni lovin chawlhni te tha takin a serh chho leh thei zel a, hetianga hna tha nei bawk si, chawlhni serh thei bawk si chu he thliar kar, Cyprus ram thliar karah hian an lo awm ngai meuh lo a ni. Chu chuti chuan hun a lo kal zel a, hna te hna tha takin a thawk a, a zu in leh meizuk te pawh kha a sim vek a, chuan a chhungte pawhin an pawm let leh a, a nun chu hlim takin a hmang chho tan a. Pathianin ama ama nunah thil ropui tak a tihsak avang leh Philipan Pathian thu a rawn hrilh avanga a nun inthlak danglam ta hi a ngawih bopui thei lo a, a kalna apiangah leh a hnathawhna ah te khawi hmunah a awmna hmunah pawh ni seng Pathian thu hi a hrilh zel a, Pathianin keimah nun pawh hetianga min thlak thleng sak thei a nih chuanin nangmahni pawh mi tu pawh eng anga eng ang nun pawh nei ula Pathian hian a puih thei cheu a, in nun a thlak danglam thei a ni tiin Pathian thu hi bang lovin a hrilh thin a ni. Tichuan, Philip Philip leh Julian-a te chanchin atanga kan kan zir kan story ina a rawn sawi tum leh a kawhhmuh tum ber chu keini Adventist mi zawng zawng te hi mi zawng zawng te tan thian tha leh an nuna danglamna thlentu kan ni vek thei a ni tih hi a ni a. Mihring chuan inkawm duh bik te Keimah ngei pawh ka ni thin a, kawm duh bik te kan nei a, an nihna avang te, an hausakna avang te, an retheihna avang te leh ruihtheih thil bawi atang an nih avang te kan thian atan kan zahpui thin a ni. Mahse engin khang kha kan nei tur a ni lova, Pathian hian mi zawng zawng hi hmangaih takin min siam vek a, mi zawng zawng te tana thian tha ni tur hian min duh a, a lian emaw, a te emaw, a hausa emaw, rethei emaw pawh ni se, An hnathawh an hnathawh hniam avang te, thil dang eng vang pawhin ni se, kan kawm hreh tur a ni lo tih hi kan hre chhuak thar leh tur a ni. Pathianin min hmangaih a, mite chunga a hmangaihna leh mite chunga ama hmangaihna hriattir leh mite keimahni ngei pawhina kan va care ve a ni tih kan va lantir khanin miten an nunah Pathian an lo hmu ang a, Philipa rawngbawlna angin rawng va bawl chhuakin va kal chhuak kher lo mah ilang. Mi nunah danglamna ropui tak thlentu kan lo ni ve thei a, chutichuan mihringte leh Pathian tan an thian tha ber kan lo ni thei dawn a ni. Aw lehkha ti zawng kha vawiina mission story kan rawn ngaihthlak thei te chu a ni a. Tichuan vawiin hi thirteen Sabbath a nih angin in lam atanga min lo thlirtu zawng zawng te leh vawiin ni Advent vawiin ni Sabbath ni hmangtu zawng zawng te in zavaiin in thawhlawm te In lo dah hrang theuh tih kan hria a, in thawhlawm te in lo dah hran thin a let thumin lo dah hrang turin ka lo ngen leh duh cheu a. He kan thawhlawm thawh 13 Sabbath a kan thawhlawm hi Cyprus khawpui Nicosia a Adventist Kohhran inkhawmna pathum Kohhran pathum din nan a kal dawn a ni. Chuan kan 13 Sabbath lo a lo thlen hunah chuta tan leh Trans-European Division Project pawimawh dang pahnih tana thawhlawm te phal taka inthawh dawn avangin inchungah lawmthu kan sawi e an rawn ti bawk a ni. Awle kan rawn chhiar tak ang khan kan thawhlawm te. Phal tak leh taima takin leh rinawm takin thawh ila, kan awmna theuhah Pathianin chawlhni malsawmna ang khat theuhin min vur theuh rawh se. Lalpan malsawm mal min sawmsak rawh se. Rawngbawlna chanchin ngaihnawm taka min rawn chhiarsaktu nula Lalnunemi chungah Krista hmingin lawmthu kan sawi e. Awle tunah chuanin fakna hla ngaihthlakna kan nei anga fakna hla min rawn hlansak turin Pi Lalchharkimi Krista hmingin ka lo sawm dawn nia. Khawvel nawng chenna te hi ka dawn thin a, belhchian dawn zo reng an awm si lo. Reilo te hlimna zawng min thlen ve thin a, lungawina chu ka hmu chuang lo. Eng chu nge lungawina ni ta ang le? Kei ka lungawina chu Lalisua cho a ni. Lungawina famkim dang ka hmu si lo. Lalisua cho ka lungawina a ni. Zu leh sa nula tlangval na kawnga te pawh kei lungmawl chuan lungawina ka hmu lo. Zum leh pai hausakna leh ropuina ten ka lungawina an tling zo chuang lo. Ningthanna dam hriselna te pawh ka han dawnin siamtu min nghilh tir duh an chang thin. Thiamna sangin duhsakna leh chakhai tinreng ten ka lungawi nan ti famkim chuang lo. Eng chu nge lungawi nan i ta ang le? Kei ka lungawi na chu Lalisua cho a ni. Lungawina famkim dang ka hmu si lo. Lalisua cho ka lungawina a ni. Nang eng nge i lungawina tiin zawt ta che ila. Khawvela mi hi nge Vanlal fapa? Kei chu khawvel lam chu ka hlawhchham der a ni. Lungawina famkim chu ka zawng si a. Eng chu nge lungawina ni ta ang le? Kei ka lungawina chu Lalisua cho a ni. Lungawina famkim dang ka hmu si lo. Isua chauh ka lungawina a ni. Lal Isua chauh ka lungawina a ni. Lalpan ropuina chang rawh se. Awle, fakna hmaw tak ngawt hna saktu Pi Lalchharkimi chungah Krista hmingin lawmthu kan sawi e. Awle, tunah chuanin Sabbath School zirlai kan lo tan tawng a, ran kaihruaitu turte hi kan tirhkoh Pu Lalawmpuia leh Deacon Pu Lalchhankima te an ni. Tunah an kutah hun kan lo hlan dawn nia. Awle, hei quarter nihna 13 Sabbath Pathian khawngaihna zarah kan lo chuangkai ta reng mai a. Amaherawh chu hei kan hriat angin khawvelah hripui a leng a, Covid 19 avangin biakin khar a ni a. Tichuan hei keini Kohhran Sitapuri Kohhran pawh ni sela hei tun quarter chhung zawng pawh biakinah kan inkhawm thei lo va. Amaherawh chu hei vawiin nia thalaite hmalakna A zarah online in 13 Sabbath te a nih angin program kan han buatsaih ve thei dawn a ni a. Vawinia thalai lampang tena hetiang anga program an rawn buatsaih pawh hi a lawmawm ka ti em em a ni. Tichuan hei vawinia ka rawngbawlpui Pu Chhankima nen Sabbath School lesson zirpuina kan rawn nei dawn cheu a, in lama lo en tu leh min lo thlir tu zawng zawng te pawn vawinia hianin in zirlaibu te leh Bible te in awm hmunah lo keu turin kan duh cheu a, vawinia hianin zirlaibu kan kawl loh pawn pdf ten en tur a awm a, khang atang te pawh khanin min lo enpui tur cheuin vawinia hianin kan han sawm cheu ni. Vawinia kan zirlai thupui tur hi a tha khawp mai a, hei Pathian thu chu nunpuiin tih a ni dawn a, tun quarter chhung hianin Bible hrilhfiah dan Hmanrua chi hrang hrang kan zir a, amaherawh chu Bible hrilhfiah dan hmanrua tha tak tak pawh hianin Bible thuchah hi pawm turin keimahnia hna a thawh chuan si loh chuanin awmzia a nei lo a ni. Chuvang chuanin Pathian thu hi hriat mai a tawk lova, chhiar mai a tawk lova, kan nunpui a pawimawh a ni. Chuvang chuan vawinia kan zirlai hi a pawimawh dawn em em mai a, engtiangin nge Pathian thu hi kan nunpui ang? Chumi kan nunpui theih dan tura nitina kan daily lifestyle a min tanpui theitu tur vawinia hian zirlai pawimawh tak tak kan zir chhuak ho dawn a ni. Chuvangin online a min lo thlirtute pawn rilru tawngtaina nen uluk taka min lo thlirpui turin kan han sawm hmasa duh cheu ni. A hmasain kan changvawn hi chhiarna kan han nei hmasa ber ange. Vawinia kan changvawn tur hi Jakob-a bungkhat chang 22 a ni a, kan chhiar ange. Nimahsela, Thu hretute mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u, chuti lo chuan mahni inbum in lo ni dah ang e. Awle, tunah khanin Jakob-a bungkhat chang 22 kan changvawn kan han chhiar chhuak a. Changvawn ka zir lai atang tawhin, Nimahsela, thu hretute mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u, chuti lo chuan mahni inbum in lo ni dah ang e, an tih hianin a bik takin keimahni Adventist family hi ka rilru ah a rawn lang a ni. A chhan chu enge kan tih chuanin Adventist te hi engtin nge kan sawi ang, thu hi kan hre hnem a ni. Thu kan hre hnem a, a chhiar pawh kan chhiar nasa, kan tet te atangin Sabbath school zirlai atangin changvawn nen kan zir nasa a ni. Amaherawhchu vawiin ni ah hian kan zawm em? Chuvang chuanin vawiin ni ah hianin kan chang vawn pawn kan zirlai laimu tur a nih angin kan chang vawn pawna min rawn kawh hmuh ber mai a chu hretu ringawt ni lovin zawmtu lo ni rawh u, mahni leh mahnui inbum in nih loh nan tiin vawiin ni ah hianin kan chang vawnin a rawn sawi a ni. Awle, Sabbath chawhnu zirlai kha min lo enpui ula kan rawn sawi ho chho zel dawn a ni. Le Sabbath chawhnu ah khanin Zirlaibu kan en chuan ti hian a ziak a, Pathian lehkha thu atanga kan zir chhuah thutak te chu nunpui tumna kan neih chuan si loh chuan Bible zir dan phung tha ber ber te pawh hian tangkaina a nei thei dawn lo va, a rawn ti a ni. Lehkha zirna pangngai pawha thu dik ni chu Bible zirna ah phei chuan a dik leh zual. A chhiar emaw, hria emaw ringawt lova i thil hriat chu a taka i tih nghal zel khan i thiam thei dawn a ni. Bible-in min hrilh te thu awih taka kan zawm chuan Pathian malsawmna buh zem chu min hawn sak ang a, tichuan kan hriat thiam loh. A thuka kan hriatna a lo zauh zel theih nan nun thar nuam leh hlimawm tak min chantir ang tiin Sabbath chawhnu kan zirlai khanin a rawn ziak a. Helaiah hianin chiang tak maia kan hriat theih tur chu Bible Pathian thu hi kan chhiar ringawt te, kan hriat ringawt te hi a tawk lo a ni. Rawngbawltu ka ngaihsan em em mai pakhat Mark Finley-a chuanin ti hianin a lo sawi a, Hei, mi tam tak chuanin ei tha tak tak kan ei a, amaherawh chu khang kan ei tha thil tha ber ber te kan taksa tana tha tur chawhmeh tui tak tak te kan han ei thin a, mahse khang kha kan ei zawh khan keimahni lamah kan taksa in a that pui tur ang khanin exercise kan la leh si lo a. Khami exercise kan lak leh si lo khanin mi in diabetes te an lo neih phah a, an taksa ah ei tha ber ber ni a lang te pawh khanin an taksa ah natna a thlen thei a ni. Chutiang deuh chiah chuanin Mark Finley pawh khanin a lo sawi a, Pathian thu kan hriat hi ti. Pathian thu kan hriat te, kan chhiar zawng zawng te hi nitina keimahni that, keimahni tana kan thatpui tura, kan nunpui tura kan exercise leh si lo chuan kan tan an chhia a ni thei a ni, a ti a ni. Chuvang chuanin a pawimawh hle mai. Pathian thu hi chhiar ringawt a tawk lova, hriat ringawt a tawk lova, nitina kan nunpui a pawimawh em em a ni tih kha helai Sabbath chawhnuah hianin a zir chhuak turin kan han duh cheu a, kha kha a pawimawh hle in ka hria a ni. Awle, tun kar nichina kan han sawi tak ang khanin tun kara kan zir turah hianin Pathian thu nunpui tih awmzia chu eng nge tih kan zir dawn a ni. Umm, Pathian thu hi keimah leh keimah pawh kan inzawt a, ka nunpui em? Miten nunpui min ti em? Pathian thu nunpui tih chu eng nge awmzia? Kohhranah pawh lo ni sela, eng nge a awmzia tih kha ngaihtuah a ngai a. Chuvangin vawiin nia kan zirlai tur hi a hlawk thlak dawn em em a ni. Sunday zirlaiah khanin kan lut nghal ang a, Pathian thunung leh Thlarau Thianghlim tih thupui a rawn pe a. Pathian thunung leh Thlarau Thianghlim kan zirlai bu-ah khanin tiang hianin a rawn ziak a. Helaiah hianin Pathian thunung leh Thlarau Thianghlim an rawn tih hianin helaiah hianin Thlarau Thianghlim chu eng nge ni a? A nih leh chu Pathian thunung keimahnin a kan lo nunpui theihna tur chuan chu Thlarau Thianghlim chuan engtin nge hna a rawn thawh? Helaiah hianin kan zirlai bu hianin a rawn tarlang a ni. A, Pathian thu hi ngun tak leh zir dan phung dik taka zir a pawimawh khawp mai, a rawn ti a. Mahse, chu aia la pawimawh zawk mah chu kan zir chhuah chu a taka nunpui a ni, a ti ta a ni. A pawimawh khawp mai hei hi. He thu kan zir lai pawh hianin Pathian thu ka chhiar thin a, Bible ka chhiar thin a, zawlnei ziak te pawh ka chhiar thin a. Mahse, ka hriatna ringawt kha tawk lova, Kan nun chhuahpui a ngai a ni. Tunlai khawvelah chuanin hei hmanni-ah ka rawngbawlpui hnenah pawh hianin ka lo sawi tawh a. Tunlai khawvelah chuan Pathian thu deng te pawh hi a hre tam apiang te hi thlarau mi-ah kan han ngai deuh a mani chu aw tih tur a ni a. Eng emaw ti tihnaah te han sawi ila tlema lo hre zau leh lo hre tam deuh kha thlarau mi anga han ngaihna deuh te pawh eng emaw chenah a awm a ni. Amaherawhchu helaiah hianin Khami hriatna ringawt kha kan zirlaipuina a rawn sawi chu hriatna ringawt kha tawk lova hriatna piah lamah nunpui a pawimawh zia helaiah hianin kan zirlaibu hianin a rawn tarlang a ni. Chuvang chuanin kan nunpui em sawi sawi thin mah ila kan hriatna te zau viau mah sela keimahni lampang zawk hianin kan nunpui em tih kha helaiah hianin kan inzawh a ngaiin ka hria a, a pawimawh hlein ka hria a ni. Hetlaiah hianin Philippi bung hnih chang 12 atanga 16 kha min lo chhiar sak sel a, Pu Chhankima hianin. Tichuanin helai chang hianin eng nge rawn sawi tih pawh kha lo sawi ho leh dawn ila tha awm e. Sawm chang 12 atanga 16 maw? Chutichuanin ka duh tak teh u, thu in zawm fo ang khanin ka awm chauva thawk lovin tuna ka awm loh hlan ka awm loh hlan pawh hian thawk zawk mahin hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna Chhandamna thawk chhuak rawh u. Ama lawm zawng atana tih tum tum tur leh bei tur nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a, a ti a. Chuan beng tla lo leh tihmawh ruh zinga tihmawh te zinga sual nei lo te leh nun tlang a Pathian fa sawisel bo te in nih theihna turin phunnawi phunnawina leh inhnialna te awm lovin engkimah Engkim ti rawh u. Chung ho zingah chuanin nunna thu hlanin khawvelah hianin ti engtu angin in lang thin. Chutichuanin a hlawhna hlan ka nih lohva, a hlawhna thawkrim ka ni hek lo avangin Krista nia chuanin Krista nia chhuh chuan chhuan tur ka nei thei ang a rawn ti ta a ni. Awle, helaiah hianin kan Bible changin a rawn tarlang ang khanin Helai hian chang sawmpathumah khanin kan hmu a, ama lawm zawnga atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a, a ti a ni. Helaiah hianin thil pawimawh deuh mai zir chhuah tur kan nei a, Thlarau Thianghlim kan helaiah hian a sub-topic a rawn pek ang hianin Pathian thunung leh Thlarau Thianghlim a rawn ti a. Pathian thunung, Pathianina a sawi duh kha, A mite hnenah khanin Thlarau Thianghlim thawk khumna hmangin Lalpan a pe a, chu chu a miten hmanlaiah khan an lo ziak a ni. Tah chuanin chumi chu tun thleng hianin chu an thuziah ate chu hrethiam thei turin keimahniah Thlarau Thianghlim hian hna a la thawk reng a ni. Chu chu pawimawh em em a ni. A chhan chu vawinia hianin keini chu sual fa kan ni a, misual kan ni a, Pathian thu hi keimahni ngaihdan ringawt chuanin han zir dawn pawh ni ila, keimahni a tinungtu, thawktu Thlarau Thianghlim a awm loh chuan keimahni pahnih ringawt pawh hian kan ngaihdan chuan hriatthiam ngaihna a awm chuang lo. Chuvang chuanin chu Thlarau Thianghlim chuanin min rawn um zui reng a, finna te, hriatfiah thiamna te chu Thlarau Thianghlim chuanin min pe a ni. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim kaihhruai dan anga kan awm a, Pathian thunung zawm tura kan nunpui theihna tura keimahni leh keimahni hi kan inbuatsaih a pawimawh hlein ka hria a ni. Helaiah hian ka rilru a lo lang pakhat a awm a, chu chu enge kan tih chuanin Marka bung thum chang 28 ah khanin ti hian a lo ziak a, Mihring fate hi an sualna zawng zawngah leh Pathian an sawichhiatna kawng engah pawh An sawichhiatna te chu ngaihdam a ni ang a, tu pawh Thlarau Thianghlim sawichhia chu engtikah mah ngaihdam a ni lo vang. Chatuan sualna kawngah chuan thiam loh in an awm zawk ang, a ti. Helai thu ka ngaihtuah hian Thlarau Thianghlim pawimawh zia kha min rawn hriatfiah tir a. A, ka lawm hle mai a, Thlarau Thianghlim chuanin he Pathian thu hi hrefiah turin, hrethiam turin ka thinlungah hna a rawn thawk a, ka nunpui theihna turin, Pathian thununga chu keimahah a lo nun ve theihna turin chu Thlarau Thianghlim chuan keimahah hna a thawk ṭuin a ni. Mahse helai Bible changa kan chhiar ang khanin Pathian mihring fapa sawichhia leh Pathian sawichhia chu an sawichhiatna zawng zawng Ngaihdam a ni ang a, mahse Thlarau Thianghlim sawichhia chu ngaihdam a ni lo vang a ti a. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim ina Pathian thu nunpui tura keimah a hna a lo thawk thin maw? Nitina ka nun kawnga Bible ang zela Pathian thu nung ang zela nung tura Thlarau Thianghlim ina min lo hriat thin ka lo hnawl fo na kha Thlarau Thianghlim ka sawichhiatna a lo ni reng mai. A hranpa Thlarau Thianghlim han sawichhiatna dang kha a awm lo. Thlarau Thianghlim chu hmel chhe e mai, chuti kha ti han tih tur a awm chuang lo. Amaherawh chu dik tak chuan helai hian mi hian engtiangin nge Thlarau Thianghlim sawichhiat hei a tunlaiah teng te pawh ti ang zawl nei a inti te eng eng emaw te an rawn awm a, thu eng eng emaw te pawh an rawn sawi a, social media te pawh kan han hmu a, thenkhatin chutiang khatiang ti an rawn sawiin a Thlarau Thianghlim i sawichhe lo vang u tia rawn eng emaw te pawh an awm thin. Amaherawh chu hetlaiah pawh hian keimahni Zofate pawh hianin kan hriatchian tura kan tih chu Thlarau Thianghlim sawichhiatna kan tih hi nitina Pathian thunung keimaha hna thawk tur ka nunpui theihna tura Thlarau Thianghlimin engtinge finna te remhriatna te min pek Thlarau Thianghlim duh loh dan anga ka lo hnawl zel a, mahni duh dan anga Pathian thu ka lo kalpuina kha maw keimahni keimah chhia leh thahriatna anga ka ngaihdan anga ka lo kalpuina kha Helaiah hianin Thlarau Thianghlim sawichhiatna chu a lo ni thei dawn a, chuvang chuan a pawimawh a ni tih kha helaiah hian Thlarau Thianghlim hi a pawimawh a ni tih kha vawinia hian kan hriatfiah thar atan ka duh a, hemi chungchangah hianin eng emaw han sawi belh duh a neih chuanin min han sawi belh ve bawk sela tha awm e. Ni, hetlaiah hianin thiante kan kawm ve a tia Bible study te emaw eng emaw ni te thiante nena kan inkawm chang te hianin kan thiante hianin Pathian thu awih theihna leh Pathian thu kan ring a, Kristian kan ni a, Pathian thu awih in ti in ti a, Pathian thu awih hi keimahni mihring mihrinnaah hianin awih sem chi a ni lo tih te hi a awm thei thin a ni. Chuanin mi tam tak phei chuanin a Lal Isua hi ring mai la, chuanin Lal Isua i rin chu a i rin chuanin Lal Isua chuan engkim a famkim tawh a, chuvang chuan nangmah ina lo tih ve vak leh nangmah ina awih lo tum ve vak leh nangmah ina i lo tan ve vak a te kha eng atan mah a sawt dawn lo a rawn ti ta a ni. Chu chu tuna i rawn sawi ang chiah khanin hetah hian engtin nge thlarau keini tuna. tuna Pathian thu kan awihna te hi nachina Bible chang kan chhiar tak ang anga ah khan phei chuanin ah engtin nge an tih? Nangmahni ah chhandamna thawk chhuak rawh u a rawn ti a ni Paula khanin nangmahni tan chhandamna kha thawk chhuak rawh u a rawn ti tak a, chumi chu chutiang chiah chuanin chumi thlarau chuan engtin nge keimahni ah chuan a hna a rawn thawh tih chuan ti hianin kan hmu thei a ni Bible ah hianin. Johana bung 14 chang 60 ah chuanin chatuan nunna kan hnenah awm turin hlamuanna min pe a ni. Chumi thlarau thianghlim chuanin chuan Johana bung 15 chang 26 ah phei chuan ah pawh Lal Isuan in hnena Lal Isua hnenah min hruai ang min hruai dawn a ni a ti a, chuan Luka ni lo Rom bung sawm bung 14 chang 17 hlimna te lawmna te remna te Min pe bawk dawn a ni, chumi hlau thlarau thianghlim tanpuina chuanin chuan Galati bung nga chang 22 ah chuan hmangaihna te, dawhtheihna te, insum theihna te min pe dawn a, chuan Johana bung 16 chang 13 ah chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai ang che u a ti a ni. Chumi chu engvang nge ti chuan keimahnia lo tan vak kha ni lovin keimahni khanin Pathian thu kan zir a chu kan zir a kan chhinchhiah a, chungte chu keimahni chakna ni lovin thlarau thianghlim tanpuina zawkin Chumi chu a nakinah hetah a Philippi bung nih chang 16 a tawpna lama a rawn sawi ang khanin a hlawhna thawkrim kan ni hek kan nih hek loh avangin Krista niah chuanin chhuan tur kan nei thei ang a ti a ni. Chumi niah chuanin Krista hnen chhuan tur kan neih tur chu tuna Thlarau Thianghlim tanpuina zar avang liau liau a, engkim na china hmangaihna kan neih theihna te, hlamuanna kan neihna te, hlimna kan neihna te, lawmna kan neihna te, remna, mi nena inrem thei kan hmasak theihna te, hmangaihna kan neihna te, dawh theihna kan neihna te leh insumna, hriselna lamah pawh ni se, insumna chi hrang hrang kan neih theihna te pawh hi Thlarau Thianghlim zara chang chauh kan nei tih kha ka rawn sawi theih chu ni se. A tha khawp mai ni e, hetlaiah hianin Sunday zirlaia kan hriat chian tura kan duh chu Pathian thunung he Bible a inziak te engte hi han chhiarin mihring finna in hriatthiamna nei mah ila, keimahnia Thlarau Thianghlimin hna a thawh chuan loh chuan zawm chakna kan nei chuang lo a ni. Pathian thu ina a sawi anga awm chakna kan nei chuang lo a ni. Chuvang chuanin chu Pathian thu anga kan awm theihna tura Pathian thunung kaihhruaia kan awm theihna tur chuan Thlarau Thianghlimin hna a thawk thuin a. Chuvang chuanin chu Thlarau Thianghlimin a keimahnia hna a lo thawhna kha keimahni pawn inhawng taka Thlarau Thianghlim kaihhruaia kan awm theihna turin keini pawh kan inhawn a pawimawh em em a ni tih kha Sunday zirlaiah hianin zir chhuak ila a tha awm e. Nge Thawhtanni khan an kai leh ila. Thawhtanniah chuan thupuiah Isua hnen atanga zirin tih thupui a ni a. Isua Krista bakah entawn tur tha a entawn chak awm midang tumah an awm lo va, ani kha ani kha chuanin Pathian lehkha thu hi a hre bel hneh em em mai a, Pathian thu inziak anga zawm duhna rilru a put mai bakah a nunpui tha em em bawk a ni tih hi kan zir dawn a ni. Chuanin sawi tawh ang khanin Isua Krista khan Pathian lehkha thu hi a hre bel hneh hle a, a hriat bel a hriat a hriat bel zia chu a ziak en miah lo pawhin a sawi thei nghal par par thei a ni. Chutianga Pathian thu a ziak a a ziak a hriat bel em em chhan chu Pathian lehkha thu a chhiar a, Pathian nena hun hlu tak a hman thin ang hi a ni. Hetlai hian Lal Isua Krista pawhin a engkim mai a tih khanin umm Biakinn chhunga thil zuar Biakinn chhunga thil zuar te a hnawh chhuah pawh kha ama Pathian thu avang chauh kha a lo ni a, chuanin Setana hlemna a rawn Setana hlemna a hmachhawnah pawh khanin Pathian thu atanga a lo zir bawk kha a ni tih kan hmu thei a ni. Bible thua vawngna paihat ni lovin a chang a chang lak chhuah te chu eng eng chungchang nge a sawi eng chungchang a sawina nge a ni tih A nih hlawm tih hi lo hre tak ang sela chuanin Setana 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 khanin awlsam tein a hlem thlu mai thei ngei ang tih a rinawm a ni. Setana pawh khanin Pathian lehkha lehkha thu te a sawi chhawngin ama bumna ang nem nghet nana a hmang ve tho a ni. Hei hianin Bible thu a sawi chhawn theih ringawt hi chu a tawk loh zia chu a ti lang chiang hle a. A chang a chang thur chuan A chang thur chhuah chuan thil dang enge a sawi tih leh enge ni a sawi tum tak niang tih kan hriat a tul bawk a ni. Chutiang bawk chuanin thu kan hriat vel a nih chauh loh chuanin Isua anga beihna te pawh lo lo do hneh dawn lo do hneh thei dawn bawk kan lo do thei hneh dawn bawk a ni tih a ni. Bible chang Bible chang te hi sawi chhuanga Pathian lehkha thu te a thu a thua sawi te hi lo hriatthiam theihna turin Lal Isua zirtirna rilru hawn sak thu te hi kan chhiar fo va, chuanin Pathian lehkha thu chhiar te hi chuanin a awmzia hriatthiamna dik tak a neih theih thu sawiin dan bu ah dan lehkhabu ah hian dan lehkhabu ah hianin a inziak a, chungte chu eng nge i hriatthiam dan te ni reng reng tiin zawhna a lo a lo awm a, chuanin chumi ah te chuanin Hetah a hnuai lam hian a chhanna a lo inziak zel a, tiin Isua ngaihdanah chuan Bible hi inziak te hi a taka nunpui tura thutak a ni tiin Johana bung sarih chang 38 ah hianin Pathian thu tisa lo chang Isua Krista lehkha thu ina a sawi chu a zirtirte hnena sawi chhawn leh thu kha kan hmu a, Bible kal hlang chauh hianin Isua chu tiam tawh Messia kha a ni tih kan hre thei a, Pathian lehkha thu Thu hianin a chanchin a sawi. Johana bunga chang 35 ah amah Isua ngei pawh pawhin khan amah Isua ngei pawhin khan Pathian lehkha thu, Pathian thuziak dah ni ta hi nunpuia a tum a tum tlat thin a ni. Ani pawhin chutianga a tih chuanin keini phei chuanin tih ngei ngei tur kan ni dawn lawm ni a ti a. Chuanin hetlai hianin zawhna a awm a, thlemna kan tawh changte Pathian lehkha thua kan lo Kan lo hman tang tangkai ve dan te leh a chanchin sawi a chanchin chanchin te han sawi teh a tia hlem mai tawh pawn a Bible i keu chawp thin nge nia i i keu chawp thin nge nia i rilru a i vawn sa i sawi chhuak mai thin zawk a ti a chu chuan eng nge rah chhuah a neih chung thil i tawn atang chuan eng nge i zir chhuah le a rawn ti ta a ni tah hian eng nge mawni sawi duh belh te sawi duh deuh te i nei mialin. Helaiah hianin Kan subtopic ah hianin Isua hnen atanga zirin tiin thupui a rawn pe leh a. Pathian thu kan nunpui theih dan tur chu example ah Isua a rawn tarlang a ni. Mihringte hian inngaihsan zawng kan nei thin a, zaithiam te, film star te, footballer te, tu tu te emaw kan ngaisang thin a ni. An inchei dan style te, an hair style te, eng eng emaw khang kha kan copy thin a ni. Chutiang ang chuanin Pathian thu hi kan nunpui dawn a nih chuan kan copy tur, a life style kan copy tura chu Isua Krista a ni tih kha helaiah hianin kan zirlai hianin a rawn tak lang a, pawimawh ka ti khawp mai a. A chhan chu Isua ah khanin zir tur awm chu enge kan tih chuanin Luka bung li ah khanin lo ziak a, baptisma chan zawh khanin thlarau a khatin, thlarau a khatin a awm a, thlarauin a hruai ta a, thlalerah ni 40. Ni 40 chhung Setana nen face to face in a inchal tauh a nih chu maw? Khalaiah khanin Isua Krista khanin a Pathian thu chhiar chawpin Setana kha a bei tih thu kan hmu lo va. Setana a rawn beihna reng reng kha tih ziak a ni, tih ziak a ni tih kha a chhang chap chap thei mai a ni. Hei hi pawimawh ka ti khawp mai a, helaiah hianin tunlaiah hianin ringtu inti te hian tih ziak a ni tiin, Kan rawngbawlna ah te, kan thiante zingah te sual Setana'n min beih chang hianin kan chhang let ve thei em tih kha. Helaiah hian kan model tur, kan idol tura chu Isua Krista a ni. Ngaihsan loh tur hi thalaite hian a bik takin kan buaipui nasa thin lutuk a, a ngaihsan tur zawka hi ngaisang ila, a model tur dik taka hi kan model ah dah ila, chutah chiah chuanin vawiin hian Pathian nun, Pathian thu chu keimahnia nunpui thei turin Isua Krista hian hna rawn thawk dawn a ni. Isua Krista pawh khan Setana face to face an han be a, an han inchal tauh chiah khan tih ziak a ni, tih ziak a ni tiin a chhang thei a ni. Chuvangin vawiin-ah hianin keini pawh Setanan thlemna karah harsatna kan tawh, kan hnathawhna hmunah te pawh ni thei, ah college kan kalna ah te pawh ni thei, nitina eng eng emaw kan tihna kawngah hianin kan rinna kawngah te, ah ei leh in kawngah te harsatna thlemna kan tawk mai thei, zawhna kan zawt mai, ah zawhna kan dawng mai thei. Mahse chungah chuan helaiah hianin kan zirlai buina a rawn sawi ang chiah hianin Isua Krista angin tihziak a ni tih a kan chhan ve theihna turin Bible hi kan zir chiana kan nunpui a ngai a ni tih kha helaiah hianin keini pawn hre thar ila tih kha kan han sawi tel leh duh a ni e. Nge tha khawp mai a. Chuanin hetlaiah hianin hlemna kan tawh changte Bible keu chawp mai lovin engtin nge kan rilruah khanin a lo awm Tih chuanin, keimahni kan lo bei hat sa loh te chuanin sawi tur hi kan hre map lo a ni. Tehkhin nanin mi pakhat hianin, A, Saturday hi chawlhni ni lo, lo ti ta se. Keiniin Bible chang kan hriat miah si loh chuanin Genesis bung hnih chang thum te chang li te kan lo hre lo a, Exodus bung 20 chang riat chang 11 te kan lo hre lo a, chutiang kan lo hriat loh a chuanin engtin nge keiniin kan chhan ang? A chhan ngaihna kha awm lo ni, chawlhni emaw kan lo ti ve mai dawn a ni tiang khan Setana khan hlemna kha a rawn la dawn a ni. Chumi chu keiniina Lal Isua angin kan lo chhan let hna khan Psalm-ah khanin Psalm Psalm bu kha Setana khan a lo la a, a zuang thla rawh tih tel miah lo a kha i a i van tirhkoh ten an lo dawm ang che a tihna lai tak a kha Setana khan a lo va sawi khum ve a ni. Mahse Lal Isua khanin a a Bible vek in a lo chhang hman a ni tih kha Setana pawh hian Bible hi a bel em em a, a hnehsawh em em a. Chutiangah chuanin engtin nge heta a zawhna nichin a ka rawn zawhna tak a, keimah rilru a lo lang ang a ka rawn ka lo sawi duh a chu. Engkimah hian kan hriat loh lutuk leh engkimah hianin kan hriat lohna avang hianin Setana hnehin kan awm thin a, sualah kan lo hlupat thin a ni tih hi ka hmuh dan a ni a. Chuanin hetah Hosea Bungli chang ruhah chuanin ka mite chu hriatna tlakchham avangin an boral a tih kha a lo ni ni. Ni e, a pawimawh khawp mai. Helaiah hianin tuna kan han sawi ho tak ang khanin in lama lo thlirtute pawn Vawinia kan zir tak ang khanin Pathian thu hi nasa leh zuala kan belh chian a ngai a ni, kan zir chian a ngai a ni, kan bai hat te pawh a ngai a ni. Isua Krista kan entawn tura kha chuan tih ziak a ni tiin Setana thlemna kha a hnial fithla thap thei a ni. Chutiang tur chuan Vawinia hianin keini pawh kan lo inbuatsaih ve a ngai a ni tih kha hre thar leh ila tha ka ti viau a ni. Aw le, thaw leh ni zirlaiah khanin Isua nge Pathian lehkha thu zawk? tiin subtopic a rawn dah leh a. A thupui ka han chhiar hianin ka confuse ang reng viau a, Isua nge Pathian lehkha thu zawk? Mahse kan han ngaihtuah chiang a, tunlai khawvela mi ina Pathian thu tam taka kan han sawi dan atang hianin he thu Isua nge Pathian lehkha thu zawk tih hi a pawimawh zia he zirlai atang hian ka rawn zir chhuak thar a. Helaiah hianin Johana bunga chang 45 atanga li sarih thu a rawn pe a, kan chhiar chhuak lawk ange. Johana bunga chang 45 atanga li sarih, Keiin Pa hnena ka hek cheu ring suh u, inhektu chu pakhat a awm, inrin Mosia hi Mosia in rin chuan kei pawh mi ring tawh tur in ni. Ani chuan keima chanchin a ziak a ni. Nimahsela, thuziak chu in rin si loh chuan engtin nge ka thu in rin ang? Helaiah hianin chiang deuh maia kan hmuh chu, Ani, Mosia chuan keima chanchin a ziak a ni. A thuziak in rin si loh chuan engtin nge kei min rin ang? a ti a ni. Helaiah hianin thu pawimawh deuh mai zir chhuah tur kan neih chu tunlaiah hianin hei Bible te kan han sawi a, ah dan thu chungchang te kan han zir a, mi tam tak hian helai thu te chu thuthlung hlui alawm, Mosia hun lai alawm tih te, Isua'n khang zawng zawng khang dan zawng zawng te chu a hnawl tawh tih ang zawng tein kan inzirtir fo ta mai a. Chu chu helai thu hian chiang deuh mai a rawn tar lan chu, khang dan thu leh zawng zawng helaia thuthlung hlui tia kan lo sawi thin, heng Genesis atanga he tlaia kan han chhiar chhoh Exodus chho zawng zawngah te pawh ni sela, heng zawng zawngah hianin Isua Kristan ani chuan keimah chanchin a ni ziak ni a ti a ni. Chuvang chuanin helaiah hianin kan zir chhuah tur chu khang thu te, Mosia thuziak te pawh ni selang inrin si loh chuan kei engtin nge min rin thei ang a ti a ni. Chuvang chuanin kan hriat chian tura pawimawh ka ti em em mai chu helaiah hianin mi tam takina Isua Kristan dan a hnawl tawh a, keimahnin a kan helaiah hian heng thu te hi kan zawm a ngai tawh lo, kan tih ngai tawh lo tia dan hnawltu anga Isua Krista kan lo sawi ringawt mai thuina hi kan zirlai hian a nih loh zia a rawn fiah a ni. Chiang takin kan zirlai puina a rawn tar lan a chu, Isua Krista hi a hnawltu ni lovin a ti famkimtu, a ti nghettu a nih zia helaiah hian kan zirlai hianin a rawn tar lang a ni. Chuvang chuanin helaiah hianin mi tam tak ten hemi ah hianin kan fimkhur a ngai. Isua Krista chu dan rawn hnawltu, rawn kheng bettu anga kan lo sawina mai a hi kan ngaihtuah chian a ngai a ni. A hnawltu. A ti bangtu ni lovin Isua Krista hi a ti famkimtu a ni a, a ngai pawimawh em em a ni tih kha helaiah hianin kan hriatfiah thar leh tan ka duh tak meuh meuh a ni. A. Dan rawn hnawltu ang hrima kan han sawi hi a pawi a pawi hle in ka hria. Helaiah hianin kan zirlai buina a rawn ziah ang hianin kan han chhiar anga a fiah zawkin ka hria a, ka rawn sawi ngai ai thlawt chuan dik takin thuthlung hlui lehkhabu te ngei hian tunge a ni tih an finfiah a, Pathian thil tum tak chu min kawhhmuhin thuthlung hlui lehkhabu ten an sawi chu a awmzia a rawn sawi fiah thin zawk a ni. Isua thuneihna hmanga Pathian lehkhabu thianghlim thuneihna lo hnawl tum emaw, thawk khum ve loh ni anga Bible thu thenkhat lo sawi hnawn tum ve ringawt hi Pathian lehkha thusawi chhiatna hlauhawm ber fing ver vek tak ni bawk si a ni hial thei. A chhan chu Isua hming ngeiin an tih thin vang a ni, a ti. A pawimawh ka ti khawp mai helai thu hi. Isua Krista hi a hnawltu ni loin a tifamkimtu a ni a. He tlampanga an lo ziah tawh zawng zawng zawlnei Isaia tena an lo ziah te, Mosia ina lo sawi zawk zawng teng te kha ama chanchin an ziah a ni tih kha Isua Krista pawn a rawn sawi, a rawn tar lang a. Helaiah hianin i Mathaia bunga chang 70 ah pawh a lo ziak a, kan zirlaibu pawn a rawn tar lang a, Dan thu emaw, zawlneite thu emaw tibang tura lo kal ka nih ring suh u, tibang tur ni lovin tifamkim tur zawkin a ni ka lo kal, a rawn ti a. Tin, Mathaia bunga chang 19 ah pawh, Tu pawh heng thupek te tham ber te zinga pakhat lek pawh nuai bova a ti ang ti ve tura midang te pawh zirtir chu vanramah chuan mi te ber tia sawi an ni ang tiin a rawn ziak bawk a. Helaiah hianin a pawimawh hlein ka hria, Isua Krista hian dan thu te hi a rawn nem nghet a, a rawn ti famkim zawk a ni tih kha helai zirlai atang hian kan hriat chian a thain ka hria a ni. He khatlai khanin mi tam takin hemi thu a Thulung tharah phei chuanin Lal Isua tawngkam te chiah kha a sen bikin an rawn lirh rin thlak te kha a awm a. Chutiang karah chuanin ti hianin Mathaia bung 20, Mathaia bung nga chang 38 ah phei chuanin ti hian a lo ti a, Tuhlung thuipui ami hetah Isaia ziak kha Lal Isua khan a lo sawi a, Mit aia mit, ha aia ha tih in hre tawh. Kei erawh chuan ka hrilh a che u, misual do dal suh u, biang ding lam a pen che chuan hnenah lehlam pawh dawh rawh tih kha a rawn sawi ta a ni. Heta thu a rawn sawi hi hetah Exodus bung 21 chang 24 a mi a rawn sawi kha a ni a. Heta mi hi engtin nge heta mi thuhlung hlui a mi a rawn sawi a kha Isua khan engtin nge kha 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 mit mit aia mit ha aia ha tih a kha nangni kha a paih kha a ni em? Tihna, engvanga kha mi kha kha lai tak kha a sawi nge tih kha kan va hriat chian loh chuanin khatlai a sawina tak kha chu enge kan tih chuanin ah keini ina ka mit lehlam mi rawn chhun pawh mi rawn chhun chhiat sak avangin ah kei pawhin nang maw ka mit min tih chhiat sak avangin i mit ve kher ka lo chhun chhia nge tihna rilru lam kha ni lovin heta a tum zawk ah leh hetlaia a sawi tum zawk ah kha chu Keimahni mimal leh mimal inbeihna lam kha a sawi kha a ni lo va, heta Isaia sawiah pawh khanin enge ukil tena court ah khanin mi pakhat sualna kha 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 ukil zawkina a va tih ching felna tura kha a sawi a ni. Khami a mit aia mit a tihna zawkah kha a mit aia chhungin enge enge engin emawni chawi belh a chawi ve tura kha a va sawina mai kha a ni. Chuvang chuan hetah pawh hianin a hnuai zawkah 43 ah khanin A Mathaia bunga chang 23 ah khan i vengte hmangaih la hmelma te khaw rawh a rawn ti a. Hetah hian i hmel i vengte hmangaih la hmelma te khaw rawh tih in hmu e tih in hre tawh. Kei chu kei erawh chuanin ka hrilh a che u. In hmelma te chu hmangaih ula a ti duh dan tu che u chu tawngtai sak rawh a rawn ti a ni. Chu heta mi a chunga mi te hi a Lal Isuain engkim hi rawn paih ni lovin a A rawn bet chhah zawk a ni. Nachina a rawn sawi ang khanin a rawn ti famkim zawk a ni. A rawn ti famkim zawk a, chutiang chuanin a hei kan sawi thei a ni. Chuanin khami kha chumi lo pawh hi tam tak sawi tur a awm, sawi tawn ila, chuvang chuan kha kha a tawi thiam ber kha ni ta se. Ye, han sawi tur chuanin helaiah khanin hun pawn min daih lo vang a, Isua Krista hianin Helaia subtopic a rawn pek ang khanin i Pathian thunung nge Isua Krista an tih ang khanin a inzawm vek a, Isua Krista hi tibang tur ni loin tifamkimtu a nihna te a rawn tar lang zawk a ni tih kha kan zirlai bu ah pawh hianin kan zir chhuah tha in ka hria phei pawn. Nge, dan tibang tura lo kal ka ni lo a, tifamkim tura lo kal ka ni a ti zawk a ni. Chuvang chuanin. Engkim mai hi amahin a rawn ti famkim vek a ni tih kha Lal Isua zarah kan hmu thei a ni. Chuan nilai nia khanin fianriala zir thin rawh tih kha a ni. Fianriala zir thin rawh tih kha hetlai hi a thu angin ka rawn chhiar mai ang a. Kan tunlai nun kan tunlai nun hi kan hmachhuanin buaipui tur thil chi hrang hrang a tam em em mai a. A chang phei chuanin dam khawchhuah nan kan Kan dawhkana ei tur ei tura awm theih nan rim taka kan thawh tang tang duh a tul thin. Mihring nun mihring nunna a mamawh a bulpui ber chu kan neih ve hnuah pawh a ai tama leh a ai tha zawk kan duh leh thin avangin kan la phili buai thei em em tho mai a. Mi mi ti mi tihlim mi tihlim tur mi tihlim tur leh lungawihna mi pe thei tur nia kan hriat thil te chu Neih ngei kan duh bawk thin. Mahse, Solomona'n thil thuhriltute bu a a lo sawi ang khanin chutiang chu a thleng tak tak ngai si lo ang a ti a ni. Chuvang chuanin hetlaiah hianin fianriala zirin tih thin hi Luka kan chhiar Luka pawh khanin Lal Isua nungchang kha kan hmu ang a, zingah te a tho thin a, zing tak takah a tho a, fianrialah te tawngtaina te a nei thin a ni. Chutiangah te chuanin engtin nge Ah tawngtaina te a nei thin a, chuanin ah biakina te dan pangngai angin a kalin a inkhawm thin a, tiangah te ka han chhiar pawh khanin Lal Isua amah ngei khanin chutiang te a lo ti thin a ni. Chuti a nih avang chuan keini pawhin tunah hianin mi tam tak hnenah inchhungah tunah te khin nanin Delhi boruakah phei chuanin kan room te hi a te thei em em mai a, chumi ah chuanin ah fianrial tawngtaina i han tawngtai tel tih hianin kan lo tawngtai lai tak hianin a kan fate in emaw, kan nupui ten emaw rawn tho thut a, mi rawn ti buai thei ni. Chumi ah chuan Pathian nena kan inpawh, kan inpawhna kha a eng nge mawni a fel fai lo. Kha khami avang khanin a fianrial a tawngtaina te kan mamawh thin chu a ni a, chuvang chuan ni thei se a room hranpa te nei ila, room hranpa te khan Pathian buana fianrial taka thianghlim taka Pathian nena kan in fianrial taka biakna nei thei ila a tha a, chuanin mi thei phei se chuan biakinah phei chuan zing takah hian mite awm hmain mite an rik nuai nuai hmain zing khawvar hma deuhah te biakin pan thei ila tiangah te khanin Pathian nena inpawl hi a fianrialin a fiah em em bik a ni tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni. Ni e, helaiah hianin Pathian thu kan nunpui theihna tur chuanin thil pawimawh em em mai chu hei kan zirlai pawhin a rawn tarlang leh a, fianriala Pathian thu zir a ni. Isua Krista pawh kha nileng thak thakin a rawngbawlna field-ah khan a buai thin a, damlo te tidam a, Pathian thu te sawi a, mi tam takin an zui bawk a, a chau thin a ni, a hah thin a ni. Mahse khati chung khanin fianrialah Pathian pawlna hun tha chang tur khanin chau tak chung pawh khanin fianrialah tlangah te a lawn a, Tah khanin fianrialah khanin a han tawngtai a, pa nen khan inpawlna an han nei thin a ni. Kha khan thlarauah chakna a pe thin a ni. Chuvang chuanin helai atang hianin Pathian thu kan nunpui theihna tura pawimawh em em mai chu fianriala Pathian thi thu hi kan zir a pawimawh a ni. Tichuanin hei kan zirlaipuiin a rawn tarlang a, ah mitin te mai hi kan buai a, kan nitin khawsakna ah te eizawnna kawngah te neih belh leh duh zel neihna in mihring rilru chu khat a ni. Delhi ah phei chuanin hei kan hria a, hnathawhna ram a ni a, a chawlhni pawh thenkhat tan chuanin kan serh theih loh chang te pawh a awm thin a ni. Chutiang chuanin kan buai a, hna ah hianin kan buai a, kan hman bel a ni. Fianrial tawngtaina leh fianriala Pathian thu zirna hun pawh kan nei lo thin a ni. Inah kan rawn haw a, a Pathian thu han chhiar dawn ila ka chau kan tia, kan mut a lo chhuak zui nghal mai thin a ni. Mahse tun tumah hianin hei hripui leng avangin lockdown kan hmang mek a, hna kan thawk thei lo va, fianrialna hun tha kan nei a ni tunah hian. Amaherawhchu tun dinhmunah pawh hian Pathian thu zirna leh Pathian pawlna hun tha hmang lo va, kan hun tam zawk hi mobile games khelh nan emaw, movie en nan emaw kan hmang a nih chuanin a pawi dawn a ni. Chuvang chuanin tun hi hun tha kan neih lai chu nia, fianriala Lalpa kan pawl thei hun lai chu a ni. Tin, chu bakah hei lockdown lai ni mah sela, biakin a inkhawm thei lo mah sela, biakin chhung hi a duh tan hawn reng a ni a, riah pawh riah luh theih a ni duh tan chuan. Mahse hei tun thleng chuanin riak lut leh a Pathian pawla hetlai hmuna hun va hmang an awm em em kan hre lo va. Chuvang chuanin a rawngbawltu OPN-a a sawi ka hriat reng thin chu. Biakinah a hun tam zawk kha a hmang thin tih kha a sawi a ni. A zin haw pawn a a inah riak lovin Biakinah khanin Lalpa pawl nan fianrialin a hun a hmang thin a ni. Chutiang chiah chuanin Pathian thu kan nunpui theihna tur leh Bible thu anga kan nun kan hman theihna tura pawimawh em em mai chu fianriala Lalpa thu kan zir a, hun kan hman hi Lalpa nena inpawlna kan neih hi a pawimawh a ni tih kha nilaini zirlaiah hianin zir chhuak tel bawk ila tha ka ti hle a ni. Chuanin hetlaiah hianin engvangin nge Pathian nen chauha hun hman nun chu a pawimawh viau a rawn ti a. Hetlaiah hianin amah thu hian a rawn a tah hian a hnuaiah hian chhanna a rawn awm nghal a, a rawn chhiar mek a. Chuan mi tu emaw hmangaih a nih, mi tu emaw i hmangaih a nih chuanin amah nen chauha hun hman dun thin i hlahhlelh khawp ang. Chutiang chutiang deuh chuanin midang leh thil dang tibuai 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 lo tibuai loa Pathian thu i chhiar leh i ngaihtuah theihna tur hmun hlang thin ang che a rawn ti a ni. Nachina a rawn sawi zo chiah ang khanin mahse kan tunlai nun buaithlak tak mai angah hianin keimah nena kan hun kan insiam luih ve hram hram a nih ngawt loh chuanin thil thil tihhlawhtlin a harsa harsa tak mai a ni a. Pathian nena hun hman dunna atana leh a thu ngaihtuahna hun atana tha ber chu zingkar hi a ni ti a. Chutianga i nitin I nitin hnathawhna atan te Pathian pawlna hun i hmang thin a nih chuanin nilengin hun nuam leh hlimawm hlawkthlak bawk si i hmang thei ang a rawn ti a ni. Chuanin Bible ina a sawi Pathian nung nena tawngtaina hmanga inzawmna chuanin thil dang thil dangina a tih ve theih miah loh tur danglamna i nunah chuanin a rawn hlen ngei ang a ti a. Isua ang deuh deuh turin a pui bawk a pui. bawk dawn che ni a rawn ti a ni. Chuvang chuanin Pathian nena kan inkawm tam a, Pathian nena nun hun kan hmang dun zel a, tianga Pathian mizia leh hmangaihna hrechiang tura a min puihna tur te chu te kha eng nge kan tih chuanin a kan harsat ni khua emaw engkim kan tawhna ah pawh ni se kha kha keimahni ah khan engkim hmangaihna te kan lo nei phah a, dawhtheihna te kan lo nei phah a, insurna te kan lo nei phah a tiang khanin a Pa pakhat pawh hianin min lo zawt a, engvangin nge Kristian i nia, Kristian lo a nia amah kha, engvangin Kristian i nia i hlim em em na chhan, engvang nge Pathian hi i biak na chhan min tih pawh khan chumi nena inkungkaih deuh chu a nia. A chhan leh avang chu ka Pathian biak avang hian enge ka ka nei thei tih chuanin hlimna ka nei a, chumi hlimna chauh mai ni lovin ka lawm ni leh ka harsat ni leh ka rethei ni leh Englaiah pawh ni se hlamuanna te hi ka nei a, chu chu Pathian ka biakna ka hleh ka lawmna chhang ber chu a ni tiin ka chhang a ni. Chutah pawh chuan hetlaia zawhna a rawn sawi ang chiahin Pathian mizia leh hmangaihna hrechiang leh zual turin chumi te chuanin min pui thei ni Pathian kan hnaih chuanin tih kha ka chhiat ka rawn sawi thei ni se. Le a tha khawp mai helaiah hianin I nitin hianin keimahni pawh hianin kan hun hi inset ila, Lalpa nena fianriala hun kan hman dun thei hun tur darkar teng te hi inset thei ila, zingah emaw, tlai lamah emaw, zan mut dawnah emaw khatiang anga inpawh taka midangin a min tih buai lova, rilru ngaihtuahna dang kan eizawnna leh khatiang ang te ina min tih buai lova, Pathian nena inpawhna inpawlna hun tha Kan neih theihna tura hun thawl hi kan insiam sak a ngai a ni tih kha kan zirlaibu hianin a rawn tarlang tel a. Chuvang chuanin in lama lo thlirtute pawn hei hi i lo hre thar leh ila ka ti. Delhi-ah kan awm a, kan nitin eizawnna kawngah kan buai a, hman lo reng rengin kan khawsa thuin a ni. Ka chhiar hman lo, ka ti hman lo, ka tawngtai hman lo, hun awl ka neih chhunah chuanin mut ka duh, ka taksa chau kan ti thuin a ni. Amaherawh chu vawinia hianin inngaihtuah chhuak thar leh ila. A, min hmangaihtu tan hianin ni khatah hianin minute engzah nge, darkar engzah nge hun i lo sen ve phal tih kha vawinia lo inngaihtuah leh ula, inpawlna thianghlim fianrial hun thawl nei thei turin keimahnia ruahmanna i lo siam ve ang u tih kha kan han inchah duh bawk a ni. Le hei, ningani leh zirtawpnia kan chho ang a. Ningani-ah chuanin Bible chang vawn leh hla sak a ti a. Helaiah hianin Psalm number 119 chang sawmpakhatna a rawn tar lang a, I chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a, a ti. A pawimawh khawp mai helaiah hianin Lal Davida chuanin I chunga thil ka tihsual loh nan ka thinlungah i thu chu ka khawl khawm a, a ti. Pathian thu hi kan chhiar liam satliah ringawt nge nunpui turin kan nun kaihruaitu atan kan vawng thin tih kha vawiin nia ka zawhna lo ni ta se, in lama lo thlirtu zawng zawng te pawn hei hi lo inzawt ve turin ka duh cheu ni. Pathian thu hi kan chhiar liam ringawt nge tunkar zirlai ni angin kan lo zir liam ve satliah ringawt nge Pathian thu hi Ka nunpui theih turin ka nun kaihruaitu atan ka vawng thin tih kha lo inngaihtuah turin ka duh cheu ni. Chuvang chuanin Bible chang vawn hian malsawmna tam tak a thlen thei a. Kan rilrua Pathian thu hlu tak tak te kan khawl khawm hian kan hriat rengna bawmah kan vawng tihna a ni a. Chung kan Bible chang vawn te chu a tul hunah leh a tul dan ang zelin kan hmang tangkai thei dawn a ni, a ti a ni. Hei. A, helai keini Sitapuri kohhranah chuan Bible chang vawn hi kan intihhmuh viau mai a, a tha ka ti a, lawmawm ka ti a. A, Sabbath School-ah pawh Sabbath School naupang ten Bible chang vawn te, baihat te an rawn sawi chhuak thin a, AY hunah ni se naupang atanga puitling thlengin kan Bible chang vawn te kan rawn sawi thin a ni. He khang kan Bible chang vawn te kha vawng satliah lovin Lal Davida ang khanin Lalpa chunga thil kan tih sual loh nan, kan nitin hun hmanah suala kan tluk lohna tura kan nun kaihruaitu atan vawng ila tih kha ka han sawi tel duh bawk a. Tin, fakna hla chungchang helaiah hianin a rawn tar lang bawk a. I Bible changah hian Efesi bunga chang 19 te, Kolosa bung thum chang 60 te a rawn tar lang a. Efesi bunga chang kuah chuan Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin tingtang kaihsak rawh u, fakna hla te, thlarau lam hla te a rawn ti a ni. Tin, Kolosa bung thum chang 60 ah pawh fakna hla te, thlarau lam hla te inzirtirin inzilh tawn ula, Pathian chu hla sak sak rawh u, a rawn ti a ni. Kan biak Pathian hian fakna hla sak te pawh hi a ngaina a ni tih kha helai atang hianin a hriat theih a. A chhan chu helaiah hianin Tirhkoh Paula hian lo sawi tlat mai a, Pathian chu hla sak sak rawh u, thinlung hlim tak pu chungin amah fak nan hla sak sak thin rawh u, a ti a ni. Fakna hla sak pek te hi ka ti thin a. Mi tam tak hi chuanin ina in lam chu lo dah tha ta ila, kar khat chhung hianin biakina kan rawn kal a, Pathian hla kan sak hi kar tluana kan sak a ni mai angem aw? Chuta karah thenkhat chu zai tha peih lo kan han awm leh ta nghal a, khatiang kha kan inngaihtuah chian a ngai khawp mai. In lamah te engte hian fakna hla te hi kan sa tam tur a ni. Ka hriat reng thin chu hei ka nu hianin zinga thawh ve leh hianin a zai thin a ni. Mu chung hian a zai kan lo ngaithla a, tin, zawlnei thuziak te sitting room ah thu hianin a chhiar thin a, mut pah khan kan lo ngaithla ve thin a ni. A zai rat rat a, Pathian thu te tikhan an tawngtai a hma takah hian a tho thin a, chutah a hnuah kan thawk awm hun velah khanin min rawn kai tho a, thaw a hun e, lehkha zir ro a rawn ti thin a, kha khanin ka ngaihtuah hian tun hnu thleng hianin ah a lo that zia te Nileng khanin engtin nge kan sawi ang? Tunlai tawng takin mood kha a siam a nih chu maw? Zing han thawh ve leh a tum luau nghal lo va, phone emaw han bih nghal lo va maw? Zing thawh ve leh Pathian fakna hla han sak kha chuan rilru kha engtin nge kan sawi a fresh a nih chu. Nileng a kan hun hman dan tura kha a nuam bik em em mai a ni. Chuvang chuanin kan ni tan nan te engte hianin Bible chang vawn te, zing thawh ve leh Bible te han keu ila, tam tak chu zing kan han harh, kan meng Phel phawk tihah khan lukham hnuai kan tap a, kan mobile phone kan la chhuak nghal a, eng nge message nizana ka thu post kha, ka FB a ka status kha emaw WhatsApp a ka status kha mi engzei in nge view tawh ang tih lampang kha kan thaw ve leh pawh khan kan en nghal a, kan bih nghal thin a ni. Mahse chungai chuan kan zirlai pina rawn tar lang ang hian Pathian thu kan nunpui theihna turin, kan nun kaihruaitu nih theihna turin Lal Davida in a lo sawi ang khan, Thil kan tih sual lohna turin, nun kawng dik kan zawh theihna turin kan ni tan nan te hian Pathian thu vawn te, fakna hlasak te hi i ching ang u tih kha kan zirlai atang hianin ka zir chhuak a, keimah ngei pawh hian ka hlawkpui a, a ropui ka ti a, a lo entu leh lo thlirtu zawng zawng te pawn hei hi nitina kan ni hman tan na atan, kan hun hman tan na atan i hmang ve ang u tih kha kan han chah duh mawlh mawlh cheu ni le. A zirtawpni ah khanin kan lut chho ang a, tichuanin eng emaw han sawi belh duh te a awm pawn kan sawi belh chhunzawm leh ang a. Zirtawpni zirlaiah khanin Krista panna kai lawn ah phek 73 atanga rum 82 tawngtaina hun remchang tih kha helaiah hianin chhiar turin a rawn ti a. Helaiah hianin tha ka ti em em mai chu helaia Krista panna kai lawna kan chhiar a, kan lo chhiar a nih chuanin kan hmuh tur chu. Kan nunna leh min chhandamtu Pathian chu thian atan kan sawm thei a ti. Engtin nge thian atan kan sawm thei ang? Tawngtaina in. Thian atan Isua Krista hi min chhandamtu hi thianah nitin kan sawm thei a, tawngtaina nen kan inkawm thei a ni a ti a ni. Tin, tawngtaina hian Pathian kan hnenah a rawn hruai thla a ni lova, a hnen lamah min hruai chho zawk a ni a ti bawk a ni. Chuvang chuanin tawngtaina hi a pawimawh a ni tih kha helaiah hianin hre bawk ila, Pathian thu a taka kan nunpui theihna turin tawngtaina leh hla sak te, Pathian thu vawn te helaiah hianin kan tih mah mawh a ni tih kha vawiin kan zirlai pawh hianin a rawn tarlang tel a. Chuvang chuanin keini pawn hei hi i uar thar leh ang u tih kha vawiin niah khanin kan rawn sawi tel duh bawk a ni. A lehkhami ah khan eng emaw han belh duh sawi ho turah teng te khan a awm chuanin Pu Sankema hianin han sawi belh duh leh te nei ang aw. Nge khatlaiah khanin kan tawngtai ah emaw chuanin thla fakna thla kan sak ah te pawh hian min sengin a thu kan chhiar te ai mahin kei phei chu ti han ti ila an tet lai han ti khang langin an tet lai deuh hian Bible chang te kan la ve hat hma theih hma hianin thla hi ka ngaina em em a, thla te hi hla thu atanga inhmu chhuak leh lo piang thar lo piang thar tura ka inpuah chahna pawh hi hla thu bawk hi a ni. Chuvang chuanin hla thu hi Pathian lama min kaihruaitu hi a lo ni hma hma min chhiartu hi a lo ni em em a lo ni ni tih hi ka chiang a. Chuan tawngtaiah pawh khanin ni sengin tehkhin nanin mi tam tak hi chuanin Bible hi ka han chhiar sahliah ringawt a tah hianin chu Johana pumkhat chang thum tih te ka han chhiar a, chuanin ka han khup leh daih a, tihian ka han khup leh daih ni, tah khanin mi pakhat hian min lo zawt ta se, tuna i chhiar lai kha eng nge kha a lo ti ta se, sawi leh tur hian kan theihnghilh daih zel. Chu chu engvang nge tih chuan kan Bible la chhiar lai pawh hi kan rilru hian kan pe lo tihna a ni. Chuanin mi tam tak hianin kan tawngtai lai emaw tah hi tih tak zetna nena tawngtai lovin Pathian hi engkim ti thei hnenah hianin tanpuina kan dil tih hi i hria ila, kan tawngtai pawh hianin ulhsun takin, Tawngtai ila tiangah khanin Pathian nena kan in chibai kan chibai kan in buk chibai kan buk Pathian chibai kan bukna leh engkim kan dilna ah hianin tih tak zetna nena kan dil hianin lo ngaithatu tan te pawh ni sengin a tawngtaitu tan pawh ni sengin kha kha Pathian kan biakna kha hma a tisawn em em a ni tih kha sawi thei ni se ka lawm em. Awle le tunkar kan zirlaiah khanin Pathian thu nunpui tura rahbi pawimawh tak tak te kan lo zir chhuak a, tuna kan zir tak atang khanin keimahni theuh lo in en fiah ila, kan chang vawnina sawi ang khanin thuhretu ni mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u, chuti lo chuan mahni inbum in lo ni ta ange a ti a ni. Chuvang chuanin kan zirlai puina a rawn sawi angin Pathian thu kan nunpui theihna tur chuan Thlarau Thianghlim kaihhruaina kan zawm a pawimawh a, Entawn tur dik tak, kan model tur dik tak chu Isua Krista a ni tih kan hriat a pawimawh a. Tin, fianrial te, tawngtaina te, hlasak te, heng hian te hi Pathian thu kan nunpui theihna tura min tanpuitu a nih zia kan zirlai hianin min rawn zir chhuahpui a ni. Awle, in lama lo entu zawng zawng tute pawn inhlawkpui vek kan ring a, vawinia kan zirlai kan zir te Lalpan kan za tan hmang min sawmsak thu rawh se. Amen. Awle, kan Sabbath School zirlai te a ngaihnawmin a hlawk thlak hle mai, in ang hlawk pui ve vek ka ring ka beisei a ni. Awle, tunah chuanin fakna hla ngaihthlakna kan nei a, fakna hla rawn hnasak turin Eddie Malsawmtluanga Krista hming ka lo sawm leh dawn nia. Chatuan pialral hmangaihna ram lungngaih chhum puite kianna ram a Ka chhan dam tum min la hruai ang he khawvel ni a ral hun na. Buaina. Hrehawmna reng reng kan tuar tawh lo hmangaihna rama. Zalen takin lungduhte nen hmangaih thianghlim par kan tlan a. Hmangaih ram tiang thleng ila aw ka thla rel ka lung duh leh hmangaih zawng te. Kim lo ka hlau khawpui mawia lai tuan kim te leng ang i maw. Krista muhil tawh te nen chutah hlim takin kan intawk a. Khawvel hi zawng kan ngai tawh lawng hrehawmna leh Lungngaihna ram Hmangaih ram tiang thleng ila aw ka thla Rel ka lung duh leh hmangaih zawng te Kim lo ka hlau khawpui mawia lai tuan kim te Leng ang i maw. Beram no thut thleng atang chuan nunna tui dam te na luang cham den. Lawmna thli fim len vel kar an lai tual kim ten leng ang i maw. Hmangaih ram tiam thleng ila aw ka thla rel ka lung duh leh hmangaih zawng te. Kim lo ka hlau khawpui mawia lai tuan kim te leng ang i maw. Kim lo ka hlau khawpui mawia lai tuan kim te leng ang i maw. Lalpan ropuina chang rawh se. Awle fakna mawi tak rawn hlan saktu Eddie Malsawmtluanga chungah Krista hming lawmthu kan sawi ni. Awle tunah chuanin thuchah tawi kan lo ngaithla anga Pu Lalawmpuia i sawrsa hming ka lo sawm dawn nia. Awle hei vawiin ni 13 Sabbath biakin ah han hman ho theih a chak awm hle a, amaherawh chu kan hun tawngin a zir lova, hei khawvel ah hripui a leng a Covid 19 vangin kan buai a, tichuan hei kan hriat theuh angin a bik takin hei India ramah pawh ni sela kan chenna Delhi phei chu kan dinhmun A chhe em em leh zual a, chanchin thar te kan han ngaihthlak phei chuanin a ralmuan loh thlak viau a ni. Amaherawh chu Pathianin min awmpuiin min kaihruai a, Kohhran member te pawh Pathian awmpuina leh kaihhruaina kan chang a, vawiin ni thlengin Pathian malsawmna kan dawng a, a lawmawm ka ti em em a. Biakinah hlim taka han inkawm a, 13 Sabbath te naupang te nena Han hman ho te chak awm hle mah selang a rem loh avangin vawiin nia hetiang ang hianin online inkhawmin kan han hman te a ngai ta a ni a. Engpawh ni selang hei kan hriat theuh angin hei Covid 19 avangin biakin kan kharna pawh a rei ta hle mai a, second quarter pumhlum chu hei biakin kan khar ta a ni a, first quarter ah pawh khan 13 Sabbath kha biakinah kan hmang hman tawh lova, Lockdown a nih avangin inkhawm thei lovin kan awm kha a ni a. Tichuan hei tun second quarter phei chu thla thum chhung pumhlum thap maiin biakin lamah inkhawmna hun kan hmang thei tawh lova. Hetiang boruak kan nih avang hianin ka rilruin kei pawn ka lo beisei thuin a, hetiang anga inkhawmna te han buatsaih theih hi ka rilruah ka lo vei thuin a, ka lo ngaihtuah thuin a. Tichuan hei thalai lampang ten min lo tuipui a, AY leader chak tak mai kan nei a, tichuan an inhma min han lakpui a. Tichuan vawinia hianin lawmthu sawi tel loh theih loh hei Eddie-a an in min buaipui a, engkim mai hetiang anga kan program hlawhtlinna tura mi pawimawh em em chu a bul berah chuan Pathian a ni a, a dawtah hianin Eddie-a inpekna hi a ropui em em a, ani in hetiang hian min han buaipui lo se awm chuan vawinia hianin in lama min thlirtute pawn min lo thlir thei lo vang a. Vawinia hian hetiang ang boruak hi kan hmang thei dawn lo va, online inkhawm hlawhtling tak hi kan nei thei dawn lo a, chuvang chuan a mimal tak pawhin Eddie hnenah lawmthu ka sawi a, tichuan Adventist Youth Ministry Sitapuri te inhmalakna leh hun rei tak atanga kei pawn ka rilrua ka lo vei leh tih hlawhtlin ka chak em em mai ti hlawhtling tura inhan bawh zuia ruahmanna insiam hi lawmawm ka ti a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni. Tichuan, hei kan dinhmun te a hriat lova, Delhi ah ni se a ni telin case a pung tual tual a, biakin hi hawn theih a ni angem tih kan la hre lova, hei June thla chu kan hmang liam a ni dawn ta mai a, July thla kan kai chho dawn quarter thar. Tichuan, biakin hawn theih leh theih loh tur te engmah thu chiang a la awm lova, engpawh ni selang ah. Kan la hawng thei lo a nih pawhin tiang hianin online inkhawm te changtlung zawka buatsaih chhoh kan lo tum zel anga in lampangah inkhawmna hetiang anga mahni phone atang leh computer atang te a kan lo join mai theih turin hmalak kan lo tum chhoh zel dawn nia tih kha Kohhran member te ka han hriattir bawk cheu a. Pathian kutah kan inhlan a ngai a, tin he program hi min lo hlutpui turin kan han ngen bawk cheu a, tin he program hianin rah tha tak a chhuah ka ring bawk a, a chhan chu hetianga kan han inkhawm loh chuanin Kohhran member te pawh inhmuhkhawmna hun te kan nei lova, a hma pawn Inkhawm thei a, biakinn hawn a nih lai pawhin kar tluanin kan hna kan thawk a, chawlhni hi kan inhmuhkhawm thei hun ber a ni a. Amaherawh chu biakinn leh zel khar a han nih tak a, chuta chhapah biakinn khar chu lo dah tha ila, a hrileng avangin inlen pawh pawh thil harsa a lo ni ta zel a. A bik takin keini hetlaiah tling lo takin rawngbawltuin kan lo awm a, Rilru te pawh a khing bai a, aa enge tha ang, enge tha lo ang tih te pawh hi ngaihtuah thiam a har a. Rilru chuan member te rawn tlawh kual a, tawngtaina hun han hman te, inkhawm puina han neih teng deuh pawh han chak thuin mah ila, in tina han len kual te thil finthlak ber a ni lo thuin a. Amaherawh chu theihtawp chhuahin in lampangah Kohhran member zawng zawng te tan hian theihtawp chhuahin kan lo tawngtai pui thuin cheu ni tih kha kan han sawi duh a. Tin, chutih rualin tawngtai pui ngai leh eng emaw harsatna nei te in lo awm a nih chuanin min hrilh hreh lo ula, kan rawn kal thei reng a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Thenkhat te chu remchang te laiin phone atang te pawn tawngtaina hun te kan rawn hmansak lawp lawp cheu pawh in awm ang a, khatiangah khan intlawh a remchan loh pawn phone kal tlang te pawhin tawngtai sak te kan ti thei reng bawk a, kan tih tur a ni tih kha vawiinni ah hianin kan han sawi tel duh bawk a ni. Tin, hetianga inkhawm kan buatsaih chho thei a nih chuanin member te hian kohhran hlutna te kan lo hre thar anga kan in unauna leh kan in pumkhatna te a nghet zual sauh sauh ang tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni. Awle, vawiinni ah hianin thu tam ka sawi dawn lo va, hei Sabbath School program, Tur atan chauha ruahmanna siam a ni a, amaherawh chu hetlaiah kan hruaitute leh ruahmanna siamtute ngen angin thuchah tawite sawi tura ngen ka ni a, vawinia hian hun tam ka rawn hmang dawn lo a, tawite thuchah tawite rawn tarlan ka tum dawn a ni. A hmasa berin Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ila, Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung 13 chang 11 atang khan kan chhiar ange, chang lar tak a ni a, Kohhran group lampangah teng te pawh he thu hi ka rawn tar lang tawh a, aah short sermon ang te pawh ka rawn ziah lo chhiar te pawh in awm tawh awm e. Kan chhiar tan ange chang 11 atang khan Rom bung 13 chang 11 atanga chang 14 zovin tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet a ni tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna ni chu a hnai ta zawk si a, zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zu inbuai leh zu ruia awm lovin, hur leh inngaihhmanga awm lovin, insual leh in itsikna awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Tin, Isaia. Vawinia hianin rawn chhiar deuh nual ka duh a, Isaia bung 55 chang lar tak tak a ni a, kan lo chhiar fo thin a ni ang a, amaherawh chu tunlai ka rilru ah a tla na em mai a, rawn tarlan leh ka duh hlawm a ni. Isaia bung 55 chang ruk atanga chang sarih, chang ruk leh chang sarih. Hmuh awla awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awm dan chu bansan sela, Mi fel lo chuan a ngaihtuahna te chu bansan bawk rawh se, Lalpa hnenah kir leh rawh se, tichuan an in a lo khawngaih ang a, kan Pathian hnenah kir leh rawh se, an in a ngaidam nasa khawp dawn sia, a thlamuan thlak hle mai. Pathianin a thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Awle, Rom bu-ah khanin Chiang takin kan hmu a, tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet a ni tih inhriat avangin hei hi ka sawi a ni, kan rintir lai ai khan kan chhandamna ni chu hnai tawh zawk si a tiin tirhkoh Paulan a lo sawi a ni. He thu hi chang lar tak mai leh kan thuhriltu ropui tak tak te pawn he Bible chang thlan hmang hian sermon ropui tak tak an lo buatsaih tawh thuin a, kan ngaithla hlawm tawh awm e. Tichuanin, amaherawh chu tun hma chuan he Bible chang rinchhana sermon an ngaihthlak, an lo siam kan han ngaihthlak hian thil lo la thleng tur, kan hmalam hunah lo la thleng tur ngaihthlakin kan ngaithla thin ang. Keimah ngei pawn chu chu a ni. He Bible chang hmang hianin Pathian thuchah Krista lo kal leh huna lo thleng tur te an rawn sawi thin a, lo la thleng tur angin ka lo suangtuah thin a ni. Mahse, tunlai kan thil thleng hi han ngaihtuah ta ila, hripui leng avangin tunah hianin khawvel ram chu a reh thuap mai a, khawvel economics a chawl thup mai ni. Airport ropui tak tak teng te chu a rehin a reh thuap mai a, par a hlawk tih mai lo chu hmuh tur a vang em em a ni. Mithiamte chuanin an sawi a, kan ram economics pawh hi kum 10, Liam ta ah let leh ang velin a ni. Chutiang khawp chuan economics pawn a tuar a, a tla chhia a ni, an ti a ni. Awle, kan ngaihtuah ve ngai em tunlai thil awmzia hi? Kan lo zir chiang ve ngai em? Chu chu tirhkoh Paula chuan engtin nge sawi muhil thawh harh a hun tawh a ti a ni. Vawiini ah hianin pawi deuh mai chu Muhil der an awm a, muhil tak tak hi an awm thuin a ni. Muthlu a, muhil der kan tih chu. Muhil der chu eng ang pawn han sawi harh tum ila, ti der a nih miau avangin harh a tum ngai lo a ni. Amaherawh chu muhil tak tak chu han sawi ila, tho rawh han til an phu zawk mai a, an rawn harh mai a. Chu chu vawiin ni ah hian keini pawh hian kan dinhmun a hi a ti der nge muhil kan nih tih kha kan inngaihtuah chian a ngaiin ka hria. Kan lo muthlu der a nih chuanin heng thil te pawh hian min sawi harh zo lo a nih chuanin a pawi dawn a ni. Awle, chanchin thar kan ngaihthlak chuanin nizan lampangah chanchin thar ka ngaithla a, India ramah Covid 19 case hi nuaih li 7305 a awm a ni. Nuaih li chuang Covid 19 he hri leng hi vei an awm a ni. Tin, mi 1494 in an thihpui tawh bawk a. Tichuan, Delhi ah hian darkar 24 liam ta khan case thar hi 3788 hmuh belh a ni. Kan awmna ngeiah hian darkar 24 liam ta mai khan A vei thar 3788 an hmuh belh a nih chu. Tin, darkar 24 liam ta khan mi 64 in he natna hi an thihpui bawk a ni. A rapthlak hle mai. Kan hria anga kan awmna bul lawk teng te pawh containment zone an rawn puang a, an khar khip a, police duty nen. Tin, tunah pawh ni selang Delhi-ah chuan in tinah screening nei tur a ni tih te. Tunah hianin Delhi sorkar pawh a buai tawh a ni. Maharashtra kha vei tam ber record an ni a, tunah hian a pun chak lamah hianin Delhi in Maharashtra a khum mek a ni. Kan pun chak lampang leh pakhatna kan nih chhoh dam dan lampang hi a chhuanawm lo khawp mai. Chutiang dinhmunah chuanin kan awm a ni, a rapthlak khawp mai. Chutih lai chuanin vawiinniah hianin keini hi kan in ngaihtuah harh a hun a ni. Zawlnei ropui tak mai chuan he lehkhabu hi lo ziak a, ni hnuhnunga thil thleng te. Hemi-ah hianin thil tam tak zawlneiin hrilh lawkna a lo tarlang tawh a ni. Hun hnuhnunga thil thleng tur te, amah hnen kan pan theihna tur atan Lalpa hian heng thil te hi a thlen a phal a ni tih vawiinni-ah hian kan hriat thar atan ka duh a ni. Chuvangin vawiinni-ah hian Zawlnei Isaia ziaka kan chhiar ang khan tun hun hi hmu ula a awm lai chu a ni a, tun hun hi kan tana kan zawn hun tur chu a ni. Sabbath School lesson ah khanin kan sawi ho tawh a, fian riala Pathian kan buanna hun tha chu tun hun hi a ni. Tun hunah hian engtiangin nge kan hun kan hman liam le? Aw, an eng emaw chenah chuanin lockdown a rawn nih tan tir a, natna hrik a khatiang anga an rawn dar tan tirah kha chuanin mitin te khanin Pathian thu kan ngaihsak a ni. Zan lampangah pawh Home Crusade leh YouTube atangin Pathian thu engkim mai WhatsApp ah pawh ni se, social media Facebook ah pawh ni se kan post duh zawng leh kan chhiar duh zawng, midangte hnena chhiar ve atana kan share duh zawng pawh ni se Pathian thu ni. Mahse hei han ngaihtuah mah teh u. Hun a lo rei zel a, a thla a lo liam zel a, ngaiah kan nei ti tih chu ni ta der mai. A tirah chuanin kan han ngaihsak ve vut a, hun hnuhnung Krista lo kal leh dawn ta tiang thil hi kan la thleng ngai lo kan tia kan mang ang a ni. Mahse, hun a lo liam a, ngaiah kan nei chho ti tih a ni leh ta der mai. Lockdown te pawh ngaiah kan nei ti tih a ni leh ta der mai. Kan inngaihtuah chian a ngai hle mai. Heng hun te hian min sawi harh zo lo a nih chuan eng ti kawng maiin kan harh tawh lo vang. Chuvangin tun hun hi hmuh awla awm lai a ni a. Lalpa hnen kan pan a, kan buan a, kan sual te sim a, kan tawngtai hun a ni. Tun hi tawngtaina hun tha leh hun remchang ber a ni tih Kohhran member ten i hre thar leh ang u tih kha kan han sawi tel duh a ni. Tin, chanchin tha Luka ziak bung 21 lo chhiar leh lawk ila, chanchin tha Luka bung 21 chang sawmah chuan, Tin, an hnenah hnam hrang leh hnam hrang an indovang a, ram hrang leh ram hrang an indovang a, lir nasa takin a nghing a nghing ang a, hmun hrang hrangah ṭam te a ta ang a, hri te a leng bawk ang. Van aṭangin hlauhawm te leh chhinchhiahna te nasa takin a lo awm ang, a ti. Tawpna huna lo thil lo thleng tur hrilh lawkna hi tun dinhmunah hian a rawn thleng famkim chho mawlh mawlh mai a ni hi maw? Ram hrang leh ram hrang indo chu kan hre bang lo a ni. Hei tunah pawh India leh China dinhmun kan hria. Ladakh-a an border-a an buaina te, India in India sipai mi 20 ngawt an thih thu te kan hria. India in a sipai tam tak leh ralthuam tam tak China do turin a chhawp chhuak mup mup a, chutiang bawkin China in a rawn ti ve bawk a. Tin, Khut lampangah Middle East lampangah Israel in July thla chhungin West Bank ah a ram zo a tum thu a lo puang ve leh mek bawk a. Chung ho chu Arab ram ho chuan in engtin nge tih Israel hian a ram zo tum a, West Bank ah hian hma a la leh nih chuan sakhaw thil a indona a thleng ang an ti mauh mai nih kha maw? UN hial pawn UN Secretary te engte pawn Israel in a thil tum hi thulh leh turin an ngen a ni. Mahse Israel chuan in engtin nge tih kan history atanga kan chhuiin West Bank ah hianin kan ram a nih leh kan thuneihna hnuai a nih zia hi kan history atanga chhui pawn Engmah in min dal thei lo, a thiang a ni, an ti ve mauh mai bawk si a ni. Tunah hma lak tumin an buai mek a ni. Khut lamah pawh indona a inmung mek a ni. Arab chuan sakhaw hmanga indona a thleng ang an ti mai ni. Hetlamah China leh India chutiang bawkin kan lo in ep ve mup mup bawk a. Mizoram lampangah lirnghing thawm kan hre reng bawk a. Champhaiah lir a nghing a, Zokhawthar velah te biakin a sawi chhiat te pawh kan hmuh kha maw? A hnu lawkah pawh Champhai District khaw thenkhatah teng te chuan Zan lamah lir a nghing nasa lutuk a, khat tawkin a nghing reng a, mahni in lumah riak ngam lovin pawnah te an tlan chhuak a. Tin, vawiin lampang maiah teng te, nimin lampang maiah teng te, field leh tual zawlah te, Local Task Force ten an riahna turin lir a nghing leh palh takin tiin silpawlin te an kaih a, field ah te, motor ah te riahbu te an siam a ni. Chutiang dinhmunah chuanin tunah hianin kan ding mek a ni. Kan harh a hun tawh tak zet a ni. Krista lo kal lehna hi hnai tawh a ni. Chanchin thar leh news reng reng hian thil tha lam puan tur reng reng an hre tawh lo. Chhiatna hlir, chhiatna hlir, chhiatna hlir a ni tih hi vawinia hianin hria ila, nula thianghlim a panga te ang mai a awm lo hian vawinia hianin mo neitu Isua Krista lo kal lehna hmuaktute Adventist te kan nih angin Thlarau Thianghlim lo inkhawl khawmna hun tha Tunah hian kan kan chang mek a ni tih i inhre thar turin Kohhran member zawng zawng te ka chah duh tak meuh meuh cheu ni. Seventh Day Adventist Kohhran hi nula thianghlim sawm nena tehkhin kan ni thuin a. Bible-ah kan hmu a, nula thianghlim sawm zingah khan panga an fing a, panga an a ni kha maw? A fing panga te chuan eng nge neih thlarau thiang a, khawnvar tui an nei a ni. A a te khan eng nge neih ve loh? Khawnvar tui khan nei ve lo a ni, nula thianghlim an ni. An zavaiin mo neitu hmuaktu vek an ni. Chutiang ang chiah chuan vawiin-ni-ah hian keini Adventist teng te pawh hi nula thianghlim sawm nena tehkhin kan ni a, kan zavai hian mo neitu Isua Krista lo kal lehna hmuaktu te kan ni. Mahse vawiin-ni-ah hian a a panga ang kha kan ni ang tih a hlauhawm hle mai. Thlarau Thianghlim keimahni ah awm em? Tunah hian hun khirh leh hun harsa, tunah hian kan pal chho mek a, hei aia nasa zawk leh khirh zawk kan la pal tlang chho zel dawn a ni. Chumi hunah chuan chung hun harsa leh hun khirh te pal tlang tura min tichaktu tur chu Thlarau Thianghlim chauh hi a ni. Chu Thlarau Thianghlim nei tura inbuatsaihna hun chu tun hun hi a ni. Tun hunah hian i lo inbuatsaih ang u. Rinna ah member te i insawh nghet sauh sauh ang u. Heng hrileng leh lirnghing te, indo thuthang kan hriat te hian min ti mang ang lo sela, keimahni ah rinna ah insawh ngheh nan i hmang ila, fianrial ah Lalpa buanin tawngtaina hun tam zawk lo hmang ila. Theihtawp chhuahin Krista lo kal lehna atana lo inbuatsaih a, Amen, lo kal ta che, Lalpa Isu, rilru leh tih tak zet a ti thei tura lo inbuatsaih turin ka sawm duh tak meuh meuh cheu ni. He hun hi Lalpan kan tan, mite ngaihah chuan, khawvel ngaihah chuan, hun khirh leh hun harsa ber, hun hrehawm ber anga ngaih ni mahsela, nang leh kei atan chuan Thlarauva kan lo in Chhek khawlna hun, thlarau malsawmna hun, thlarau malsawmna kan dawnna hun a lo ni thei asin. Chumi ni tur chuan tun hi i tan thlarau lampanga malsawmna i dawnna hun ah i her kual thei a ni. Chuvang chuan vawiin nia in lo min lo thlirtu zawng zawng te pawh hei hi ka chah duh cheu ni. Krista lo kal lehna hi hnai tawh a. Bible in a hrilh lawkna, a lo kal leh hun tura hrilh lawkna a lo sawi zawng zawng te a rawn thleng famkim chho ta zel e. Tun hi Thlarau Thianghlim nei tura kan inbuatsaih hun chu ni. Rilru leh tih tak zetin Lalpa huan ila, sual simin keimahah hian eng hi nge Thlarau Thianghlim lo luhna daltu tiin keimahni leh keimahni i in enfiah ang u. Kan member puite kan teh a hun tawh lo. Kan rawngbawlpui te kan teh a hun tawh lo. Vawiini ah hian keimahni leh keimahni kan inteh a hun ta. Eng hianin nge Thlarau Thianghlima ka khahna tur dal tia keimahni leh keimahni kan in enfiah a, keimahni a paih ngai awm apiang te paih zel a paih zel a, inpaih te zel a, Thlarau Thianghlima khat nun nei thei tura kan inbuatsaihna hun tha chu tun hun hi a ni tih vawiini ah ka sawi duh a ni. Sitapuri Kohhran member zawng zawng te hetiang anga Lalpan hun tha min pek, amah nena inpawlna hun tha hun thawl min pek hi i bawh palh lo vang u. Delhi ah kan awm a, kan dinhmun kan inhre vek. Hnathawh a ngai, ni tla van vuaiin kan buai a, Biakina kan rawn thlen hunah, kan rawn thlen chhunah pawh Ṭhente phei chu kan taksa chauh te vangin Pathian thu ngaithla leh thei lo pawn kan muthluk lawp lawp chang te pawh a awm ṭhin a ni. Amaherawhchu vawiin ni ah hian tunah chuan engmah chhuan lam sawi tur kan nei thei tawh lo. Tun hi hun lawmawm chu ni a, tun hi ṭawngṭaina hun remchang chu ni tih kha vawiin ni ah hian lo hre thar ila, a tawp ber atan Mathaia bung 28 chang 19 leh chang 20 hi kan chhiar leh lawk ange. Mathaia, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 28 chang 19 atang hian kan chhiar ange. Chutichuan, kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm reng ang. Tin, ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm reng ang. He thu min tiamtu hi Isua Krista a ni. Khawvelah hrileng avangin kan rilru hah a, kan ngaihtuahna a buai a. Kan thenawm lawk lawkah te hrileng avanga natna vei te kan hmu a, a lehkha intar ten kawngkhar panga lehkha intar te kan han hmu a, kan rilru buai a, kan dinhmun enge niang, enge niang, kan hmalam hun hna kan thawk thei si lo, kan buai kan mang ang thuin a ni. Amaherawh chu vawiin ni ah hian mang anna tur a awm lo. Isua Kristan engtin nge tih kei kum khuaiin in hnenah khawvel tawp thleng pawhin ka awm zel ang a ti. Lalpan kan hnenah awmpui min tiam a, chuvang chuan he hun tha hi he miten a harsatna, manganna, ṭahna an ngaih hi thlarau lampanga malsawmna i dawn hun ah i chantir thei a ni. Chuvang chuan he hun tha hi bawh pel lo la, tun hi hmuhawla Lalpa a awm lai chu ni a, tun hi kan zawn hun tur chu ni a, tun hi fianriala Lalpa kan buan hun tur chu ni tih i hria ilang. He khawvel thil thleng, hrileng, mangan ṭahna leh lungngaihna te i indel beh tir lo ila, Lalpa hnenah i kir leh ang u. Lalpa! Ka sualna te min ngaidam la, i hnenah ka rawn kir leh e, Thlarau Thianghlim a khat turin nangin min siam thar leh rawh tia kan sualna te hawisana Krista hnena kir leh turin Kohhran member zawng zawng te vawiinni ah hian ka sawm thar leh cheu ni. A thu kan tih rik te Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Le tunah chuan kan Sabbath School te kharna tawngtai min neih sak turin Pu Lalchhankima Isua Krista hmingin i lo sawm. Le kan hun leh mite Pathian hian a lawm thu sawiin i lo tawngtai ang u. Lalpa mi hmangaihtu kan Pathian duh tak, i khawngaihna leh i lainatna kan chunga i lantir a, Lalpa harsatna leh manganna karah te, i kohhran fate Lalpa damna te hriselna te min pe a, Lalpa Vawiinah hianin i chawlhni thianghlim tak maiah hian tianga inpawl ho na hun te, Lalpa life atanga Lalpa a hlirtu te leh Lalpa in lama lo ngaithlatu te Lalpa kan hre chhuak a. Khawngaih takin he thu tlawm tak mai leh Lalpa fakna hla kan sak ta te khawngaih takin malsawm la, mi pakhat tal nena Lalpa hlawkna a neih theihna turin I thu hi nangmahin mal lo sawm ang che. Kan hlim lohna leh kan fel lohna te leh Lalpa kan sawi thiam lohna te min hmuh hliahin nang zawk lo ropui ber la. Lalpa, i fak hla te kan sak leh Lalpa i thu te kan sawi ri tlem te te hi mal lo sawm tur chu in khawngaihin kan rawn dil a ni. Lalpa tichuanin ram dang chanchin kan sawi te pawh ni se, a hmunah te Lalpa nang kalin Lalpa an harsatna leh an manganna zawnah nang tanpui tur hnai ber lo ni la. Lalpa kan ngaihthlak ang khanin A, ruihhlo avanga a buai a, engkim harsatna zawng zawng te theihnghilh a, nangmah nun thar a rawn nei tih te kan hriat in Lalpa kan lo hlawk pui a, Lalpa hetiang chiah hian tunah kan Kohhran member ah te leh tuna life atanga lo hlir te mimal tin te hianin amah ang hi kan ni ve thei ni tih rilru pu in Lalpa kan nun te siam tha sauh sauh a, i hnen lam panna chang kan hriat theihna tur pawh in i thlarau thianghlim in min tanpui ang che Lalpa tunah hianin hei a. Kan hun te kan ti tawp tawh ang a, Lalpa a, ni dangah te pawh hun kan la neih a te pawh nangmah min kaihruai zel la, min awmpui zel la, i thlarau thianghlim in min pawl zel la, chuanin kan hmapa tun a natna khirkhan tak mai kan hmachhawn mek ah te pawh Israel fate i venga i awmpui angin ni 40 chhung Lalpa silhfen leh a ei tur hlachham lo i ven angin tunah thla thum kal ta a. Tun hleng mai a, Lalpa i kohhran fate min ven ang hianin tuna live atanga lo thlir zawng zawng te pawh i chawlni thianghlim te Lalpa nangman mal sawm la. I chawlni thianghlimah damlo ten damna an lo chan theihna turin leh i thusawitu te Lalpa phura Lalpa i hnenah chakna an lak thar leh theihna turin Lalpa i mal han sawm ang che. Tuna kan rawn sawi tak kan rawn ngen ta zawng zawng te Lalpa nangmahin mal min sawm sak a, min awmpui tur che in chung zawng lawm thusawi chu kan Lalpa i sawmin kan lo dil e.